Haven, Episode sawmpakhatna, Ziaktu Natasha Hrahsel. Daphne POV Ka hna ka zawm atang kar hnih dawn a liam tawh a, a tir ai ngawt chuan hna lam pawh ka thiam ve viau tawh. Reception counter ah ka ding ve leh tawh a, computer thiam lo mah ila tih chhan chuan a lo thiam ve theih khawp mai. U Liansanga nen kan inkar a tha telh telh emaw tih tur a ni a, min ngaihtuahin engkimah min ngaichang a, ka insitna tur zawnga tawng leh chet a nei ngai hauh lo bawk. Keipawh ka rilru lam thlengin a hahdam ngawih ngawih a ni ber. Daphne, toilet ah ka va kal leh lawk ang. Julie-in a tih chuan ka bu zeuh a, ka va khawngaih tak. Zing atang vawi nga tlan hman tawh. Eisual eng emaw nei ni awm e, hna ah a la rawn kal peih te chu a fak awm thlawt. Hello, miss. He hotel ah hian zan hnih atan room ka rawn book a. Awle, i hming khawngaihin ka tih chuan Isaac Ramruatkima. Aw ka hmu e, hei hi i room card, hun nuam deuhin in hmang dawn nia. Nui sanga tiin room card chu ka pe zui a, nui seiin a lo ban ve mai bawk. Awii a taka van chhe lo ve. Ka lo nui ringawt. Chhe lo deuh a tih zawngin check in an rawn nei apiangin ti hian a lo ti ve ziah. A chhe lo em ni? Kar hmasa atang tawh nitin chhe lo ila hmu bik a nia. Ka lo ti chek tlak tlak a. I mak, Daphne, tuna mite kha chu footballer lar lutuk a nih kha, a tih leh chuan i ti ve ziah ka lo ti leh a. A chhe lo tih zawng rawn kal te hi an chanchin a hre thei a nia aw. Amah tawp hi CBI ni tur a ni. Police tam tak ai hian misual a zawng hmu hma zawk thei hrim hrim ang. Judith i hna ah let rawh. Kan manager chuan a rawn ti khauh. A let leh nghal zal zal chu ka nui tawp. Kei aiin a la naupang ve leh a. Amah a nung tha chi lo ni bawk nen kan innel thuai mai. Vawiin lam chu kan awl ang reng khawp a, check in leh out sawm vel bak an awm lo. Kan hotel ah hian tih than dan thlakin zirlai harsa tak tak ten class an kal loh lai a, hna eng emaw an lo thawh ve theih nan tiin keini staff thenkhat hi dar nga thleng kan hna min pawh tawi sak a, zan lam chu part time anga kalin chung zirlai te chuan an rawn thawk ve thung. Kan hlawh a kiam phah vak lo va, kan awl phah hlauh zawk a nih ber chu. Tin, kan hotel neitute hi an hausa pangngai ve thawkhat a niang. An hlawkna ngawr ngawr um lo va, midang harsa zawk te an la ngaihtuah tel cheu hi thil mak tak a ni ve hrim hrim. Hello! Hello! Hotel atanga ka chhuak chiah lawmin min rawn call chu ka chhang vat a. Dave! Kolasib ah ka chhuk a ngai a, a rawn ti ngui ruai. Ngati nge? Ka lo ti vat. Ka nu ka zan a boral a, hei kan kal dawn chiah a tih leh chuan ka lo kal ve dawn mi? A va zia lo ve ka ti a. A ngai hran lo, keipawh ka cham rei lutuk lovang, kar leh exam a ni tawh mai sia, kar tawpah ka lo let leh ang. Kan chhuak dawn chiah a, ka dah mai aw. A hmanhmawh bawk a niang a dah nghal thuai a, han kalpui ve thei ila that nen ka pi dam loh rengin min buaipui nasa mai. Bus service a la awm leh awm loh ka nghak deuh ren rawn a, a vang pharh tawh, a tlai ve tawh bawk em a tin a ni. Two wheeler taxi in kan inluah lam chu ka pan ta tawp a, kawt chhuah a dawr te ah chawhmeh vel enkawi ka tum a, zikhlum leh tomato vel bak an lo neih tawh lo vangin noodles vel chu ka lei ta tawp ringawt. Chawhmeh man to lutuk hi chu a buaithlak chang a tam ve. Vawi hnih vel bak hi kan ei lo a, tel te tak te pawh sawmnga man a ni thawt zel bawk sia. A khar chhawngtute hian hlep hi an duham leh lutuk ni te hian ka hre thin. Inchhunga ka lut fel, ka thil lei dawhkana ka nghat chiah tiin kawmthlang lamah intibuai thawm ni awm tak a rawn ri a. Hmanhmawh zetin ka tlan chhuak leh. Kawmthlang kawng thlen hma chiah a nupa awm te inhau a nih hmel. Kan inluah zawn step sirah dingin ka en ran a, an nu chu a rawn tlan chhuak rawk rawk. Lalthlenglian, ka hnawt chhuak te min tih, i va zak lo ve, ka chawm i nih kha, a hmeichhia zawk chuan a ti sawk sawk. An pa chu veranda ah rawn chhuak ve nghal zatin, Zamlian, nanga chawm ka ni lo e, kawk sawk sawkin a rawn ti ve hlawk hlawk a, an thinrim dun hmel lutuk chu ka lo hahpui. I mit men lai hun chhung zawng chu in nan i hmang a, i mit i chhing a, a chhing rim i nam leh a, i thawh chhuah i in zo vek zel. I ei in zawng zawng hi ka thawh chhuah vek a nih kha. An nu chuan a lo ti let pang pang a. Khawlaia tianga tawng pang pang ngam chu a thinrim viau a nih loh vek pawhin a nasa ve thawkhat ngei ang. A va hmuhnawm awm ve. Thum dut a tiin ka hnung lam atang min rawn kuah vang chuan ka phu nghek. Mawla! ti nghekin ka nghawk sawk a. Ka dara a khabe a rawn nghah rualin a ding pangai leh nghal. Step ah ding miau hek, a hniam lamah ka la ding zui bawk si a, a ni a lo sang bawk nen. Tunah tak hi chuan ka dara a khabe rawn nghat turin a rawn kun hniam fe a ngai. Zamlian ka that dawn che tih thawm ka hriat rualin thlang lam ka hawi leh vat a, an pa ber chu veranda atanga rawn pen thla khut khut ta mai a, kal pawh a kal tha hlei thei lo a nia. Uiles zupui mai teh, an intih nat ka hlau chuan ka ti chhuak ta sap a. Bawihi, mi nupa kar a nih khu, an intihna tak tak lo ang. An pa zawk pawh khuan tun dinhmunah a khawihna tak tak thei lo ang. A ti awlsam et a. Buaipui an ngaih chuan midang an put mai ang, inrawlh lo a fit thlak zawk chuan hmuhnawm ti viau mah la lut phawt teh ang ti nghutin ka kawngah min chelhin min chawi nawlh a, inchhung lamah min luhpui nghal daih. Hey, ka la en duh lawm! Min nghahthlak rual chuan ka ti vak a, ner nang chuan min melh run a. YouTube ah insual a tam mai, en mai rawh. A va han sual tak, a taka en leh YouTube a en chu in ang lo e mai a. Insiam rawh le. Teh ngawt chuan engvangin maw ka ti let hauh a. Tunkar chu ka bulah i awm rih dawn. Lawmin a awm loh tur thu min rawn hrilh a, ngaihven deuh tur che in min chah bawk a tih chuan enga chu nu mai mai chu Enge ngaihven ka ngaihna? Puitling ka ni tawh tih a theihnghilh nge? A awm loh tur thu Uiles a lo hrilh kher kher pawh a ngai lo asin le. Mahni pawn ka awm thei, ka ti a. Nope, ka bula i awm chuan ka ngaihtuah lo deuh ang che, a ti leh deuh nghut a. Rawn insawn kher a ngai lo e mai, i duh chuan rawn awm ve mai rawh, ka ti chhuak thut. Ka sawi zo vek tawh sia, a kiai ta suk a. Min rawn pan hnai hrut hrutin ka kawngah min vuan nghal zat a, a chal a ka chal rawn tauh dawtin ka inai rawn awm nen a inan lohna awm loh chu a ti sup a, aah ka ka vang vek. I hrethiam lo em mai nang chu ka ti leh hlak a, a nui ringawt. Ka hriatthiam hma chu i lo awm a ngai a ni mai. Khawngaih thawmhnaw bawm tih pahin ka room ah a lut zui nghal daih. Hey! I mak! Ka lo awm dawn lo ka tih chu mahni pawn ka awm thei ka ti lut chiam a. Bawihi ka chau a nia inhnial lo zawk teh ang a ti nghut a, a chauh te chuan haw a mut hahdam mai awm. I chauh te chuan haw la, mu hahdam mai ta che. Tinge heta i rawn kal hmasak, ka zui dawn chuang lo che. Ve ngil ngil thin che hian. Ti nghutin ka khumah min nawr thu dawt a, min nem mu nghal zatin ka chungah min rawn khuap nghal run. Ka thusawi hi awih ve mai thin la ti pah chuan min rawn fawp nghal ngar ngar a. Mai mai a, nang te reuh vang hian zan tam ka muhil thei lo tih i hre tawp nang ti thum dutin ka kawr fual hak chu a pawt hlim hlawk a, a ri thawt mai. A thuina peh vaih chuan i chak lovang. Ka lo ti hlar chu min nuih khum duh lek chauh. I mak! Ka lu lama a pawh chhuah rual chuan ka ti leh hlak a. Ka bra leh underwear nen chauh ka awm teuh tawh. Ka inhup nghal chawi chawi chu ngaithei lo tih hriat zetin ka kut a phih sawn nghal vat. Ka thianghlimna, keimah a ka neih chhun tak meuh meuh ka hlan tawh a, han ui leh chuan tur ka neih loh piah lamah ka engkim a hmu vek bawk a. Mahse, hetiang a ngel ngan leh lutuk a min hmuh chuan ka la zak tho. Tho kangin a kawr chu a hlip ve sawk sawk a, a belt hren chu phun hluk a phelh nawk nawkin a kekawr chu a boxer hak lai chawpin a phelh nghal vek. Khuma a rawn lawn leh rual chuan a ri deuh that a, perek a kilh khawm mai mai a ni bawk nen a chet deuh rual chuan Amah a rit bawk aniang a ri leh tawt tawt thin. Kar zau teh tiin a sawi anga ka tih rual chuan ka bawp karah chuan a rawn inrawlh nghal zat a. U Liansang ka ti sep. Bawihi min lo dan tum hlek suh ti nghutin duhthawh zetin min rawn fawp nghal bawrh bawrh. Min fawhna atanga inla hrang hlekin ka awm lam chu a rawn hrawm leh nghal bawrh bawrh a, a che reng reng chu dim lo tak a ni. Khum mawng lama tawlh thain Skip. Ka vawi khatna a ni tawh lo chungin a la na reng tho. Bawihi, min ngaichang zetin a ti sup a, thaw chhuak halh halhin tawp suh ka ti tham chel. Keimah ah a duh khawp a hmuh loh ka hlau a, ka tih lungawi zawh loh ka hlauh tluk zetin min nin huna min kalsan mai ka hlau bawk. Min sawi delh delh tu an awm a ka hriat chuan ka harh hlawl a, Liansangpui! Ka awmna ka hriat rualin ka ti nghal that. A motor chhungah kan lo awm reng. Engtin nge hetah hian ka awm? Ka ti leh hlak a. I harh lai chuan min zui duh si lo a, i mutthilh laiin ka hruai che, a ti awlsam then. I mak ve e, engtin nge ka harh loh theih zawk? Keimah leh keimah chu ka inbia a ni mah zawk ang. Ka sawp chau deuh che ni mahna i mutui viau mai. Mit siai zuka a rawn tih chuan ka melh thip ngang mai. Eirawng bawl turin a hma tawh lo ang reng a, hotel ah in ei puar hmasa phawt mai ang tiin motor a ti ding nghal zat a. Tih theih awm tawh hek lo, ka zui ve tawp. Thawmhnaw ka lo inbel diam te chu mak ka ti deuh deuh. Engtin nge ka harh miah loh theih le? Kan thil chah chu ka ei hnem phian a, chaw pangngai ka ei ai pawhin ka ei hnem zawk. Engtik ni emaw chuan la kal leh tur a ni, an siam tui em mai. Kha in lo thleng maw? Hawi hai zetin U Liansanga chu ka melh nghal thuai. A inchhungah Doctor Joseph-a leh midang ka la hriat loh an lo thu ran. Enge heta in lo tih? Uelesa chuan a ti nghut a, a hre bik lo tih ka hrethiam nghal. Senior lama i nupui ruk en tumin kan rawn kal a nih hi. Doctor Joseph-a chuan a ti a, a bula thu pa pawh chu a nui ve suk suk. Hei in hmu alawm, Uilesa'n a tih ve leh lek phei chuan ka meng buai leh zual a, Min ru maw? Chu pawh min rawn hmasa lovin. Thianpa, a khawngaihthlak mai mai. Chibai le dep ni, Liansanga thiante kan nia. Sepa hi chu i hre tawh ngeiin ka ring. Kei hi Gideon-a. Ka la hmuh ngai loh pa chuan a rawn ti a. Ka che reng reng chu a khawr vek tawh. Bawihi an fiam che nih kha, ka thiante an nih hi. Uelesan a tih takah chuan ka hahdam ta chiah, an va han sual mai mai tak. Chuan engmaw in lo tih dawn a? Engtin nge ka inchhungah te in luh theih? Hai hawt miau hek che, hospital ai chahbi hnutchhiah hek che, Joseph-a chuan a lo ti a. A thutpui pa erawh a nui suk suk thung. Kan thil tih tum kha sawi ho kan ti deuh, Gideon-a zawk chuan tak deuh chuan a rawn ti a. Enge maw tih an tum ni? Bawihi, lo han intifai la. Ka bu nghat a, an mi uap an a hlawm mai sia, an hrawl tham hlawm si, an zinga awm pawh ka chak lo. Ka tintir bo daih suh, thingpui luma tha alawm. Joseph-a'n a tih rualin U Liansanga chu a lo phun hluk a, Va inlum mai rawh, a ti duh lek chauh. Inchung lamah chuan ka chho zui nghal daih a, inbual nghalin ka thawmhnaw a lo ken diam chu ka en kual a, pyjama leh t-shirt tih vel a ni. Ka underwear ka hmuh tel rual chuan ka hmai a sa nghal hat hat. Ka lo zui tha hle hle lo kha ka inchhir chawpchilh nghal bawk. A lotion te chu ka hman zak ta ringawt a, makeup ka hmang mang lo tih a hria nge, chulam engmah chu min pek sak lo. Hotel ah chuan eng emaw tal inhnawih ve te ka ngai asin mawle. Hna kalna a ka hak tur a pek tel lo bawk a. Ka inluah lamah kal kawi leh ka ngai dawn a nih hi maw. Thawh tumin ka che hrat hrat a, ka inlet chiah tiin min rawn kuah nghal hlun. Tho suh, a ti hnawk ṭuauh bawk. I muhil emaw ka tia, ka ti sep a, a la hma a lo ti daih thung. Ka zawng duh lawm, ka tih chuan min thlah ve mai a, Lo mu leh ang che, a ti zui tho. Ka zung ka let leh chuan bawk khup hian a lo mu duai a, inha tha sawk sawkin inhnuai lamah ka chhuk san daih. A fridge kan hawng chu chawhmeh a lo khat hnur, thei lam a lo tam ngang bawk. Amah chauh chuan a ei zawh hmain a che leh mai mai dawn si a, nge ka awm tur thu hre hmain a lo lei lawk sa ni. Eng pawh chu ni se, siam tur chuan ka la chhuak a, Mizo chaw pangngai hi mahni a awm a nih piah lamah. A ngaina lutuk lo a ka hriat vangin salad siamin bawngsa ti tha zet chu ka kang zui. Ka peih fel chuan a la rawn chhuk thlak loh vangin inchung lamah ka han chho leh a. Ueles, kawngka atanga dakin ka va ti a, a che eih lo. He pa hi a dam lo nge mawni? A thawh hma theih teh reng nen. Pan hnaiin koh pahin ka sawi dawt dawt. Ka inrin hma a rawn inlet thutin ka banah a pawt a, min pawt mu ve nghal zat. Ka thawh kan mai theih loh nan min la khan bet tlat zui. Min thawhsan lo turin ka hrilh che kha, a ti nur nang a. Hna ka kal a ngai alawm, ka ti ve. Innei ang, ka nupui ni la hna i thawh kher a ngai lo, a ti hmuk mai. A nupui pawh ni la ka thawk awm tho em mai a. Chutiang ringawt a ni thei lo, bakah tho rawh. Ka inluah lama kal kawi leh ka ngai. Makeup leh hna a ka hak tur lam te ngai alawm, ka ti kha kha a. I mamawh lo e, a ti hluk a. I mak, tho rawh, ka lo ti ve thung. Khatla lamah chuan min kalpui leh ta tho a, hna a min drop hnuah hnathawk turin a kal ve leh nghal. An suspend hrih si a, eng hna nge maw la thawh cheu ni? Mahse, an suspend chung pawn Investigator te hnuchhui lamah a pui tho va, chutiang bawk chu a buaipui leh pawh ni mahna, a hna lam sawipui hi a duh loh thu sawi lo mah se, amah berin a sawi ngai lo va, zawh pawh ka zawh vak ngai loh phah. Room ka book duh a, counter a ka ding fel chiah chu mikhual kan nei nghal der. Aw, i hming? Mahnia Uellesa nena rawn kal tho kha a ni. Min hre tawh lo em ni? Kar hnih liam ta khan ka bialpa nen kan rawn thlen tawh kha. Nui sang hian a ti no hnap mai. A nuam kan ti riau a, in hotel hi ka rawn zawng chhang dawn tlat. A tih leh chuan a va han daw heh tak. U Liansangana chanchin min hrilh vek tawh sia. I thlenna ngai bawkah khan em ni i thlen leh ang? A la ruak hlauh a. Ka tih chuan nui sang hian min melh a, Daphne i ni tiraw? A ti ta chiah. Kha maw, min hriat ka ring reng a ni. Min melh dan dik miau hek lo. Aw ni e, ka ti tha ve mai. Wallace-a hi lo hnaih tawh lo la a lawmawm khawp ang. Kha fakin a ti ta zek a. Room chu i duh dawn em? Engah mah ngai lo zet chuan ka ti let ve sak. Aw duh e, a ngai kha aw. Wallace-a pawh heta ka awm chhung chuan a rawn riak ve leh duh dawn a, khum kha a lian tha bawk a, ka room hlui kha ka duh ang. Chuan i lo indah sang lutuk ange, ka awm loh laia nawm chen nan chauh ania a hman che ni. Ka kut ka hum ruh ngawt ngawt. Mipa te chuan tiang hi an mamawh ve a, kei ka lo hman ve bawk sia. Mahse, a tawpah kei lo duh dang a nei leh dawn chuang lo va, ka inliam thei mai ang, a tih leh lek phei chuan a bula va din a, keh bawrh bawrh a nia ka chak ni. Daphne, i tha em? I sen tun tun mai. Julie chuan thil thleng hre thiam lo tak hian a rawn ti a, Mizo tawng a thiam bel lo tlat a ni. Tha ve leh mai ang tiin ka chhang ringawt. Kha nu kha mi tha ni lo tawp ang. A tih chuan thil hre chiang hmasa lova min tan nghal ringawt chu lawm zetin ka nuihpui tawp. Mikhual rawn thleng neuh neuh kan ngah a, tunhma ang lo takin Kan Zoram chhung ngei a khawsa ve, Aizawl a rawn zin ho hian chhungte bel mai lovin hotel a riah hi an ti nasa hle tawh tih helai hmuna ka thawh atang hian ka hre thei. Mahni chhungte tlawh pawh vak loh te ina thlen ai chuan sum tlem hek zawk dawn mah se mitmei ven tur awm lohna hmuna thlen chu a nuam zawk daihin ka ring. Ka rawn lam ang che. Tih Wallace-a hnen atanga ka dawn chuan ka nui suk a, kan manager in min rawn hmuh hma in tiin ka phone chu ka ip te ah ka dah lut leh nghal zal zal. Daphne, lunch ei chhuak ang. Kan hotel a mi hi chu a to bakah ka hne tawh. Julie in a tih chuan ka pawmpui khawp mai. Thawktu ni mah ila restaurant a mi hi kan lei ve zel a ngai a. A hma chuan tiffin kan pai mai thin a, Wallace-a in atanga kal ka ni sia, pai a remchang lo bawk nen vawiin chu ka pai ta lo. Kan hotel opposite chiah a vai dawrah chuan kan hun awl neih darkar chanve chhung chauha in ei puar fel hman tumin kan kal a, a lo la lun viau leh nghal. Kei chu chicken biryani ka duh ang. Nang? Julie-in a tih chuan masala tam hi tui ka ti vak lo a, enge ka ei ang aw? Ti sapin Menu ka bih rualin U Liansanga bawk ka hre chhuak. Vai thil siam tui a ti viau a nih kha maw? Julie, ka rilṭam hran lo em mai, egg roll leh thingpui a ni mai, ka tih rualin waiter a au nghal lang lang. Kan form hi pawnfen dum leh kamis var a ni a, pawnfen tight fe ngai hek lo, ka thu tha sek ringawt. School kal lai atang tawh pawnfen fual arh fe ngar ngar ka ni a, inchei nan pawh a tight lam ka hmang ngai chuang lo bawk nen fen thiam har ka ti khawp mai. A sa! Sorry, a kang em? Thingpui sa in min rawn tih buak, a sa reuh lutuk a kang ngei ngei ang. A va pawi ve aw! Rawn ti that tu chu ka en a, chair sang lam a ni. A a pawi lo, a pawi lo. A inthiam loh hmel em avang chuan ka ti ta tawp a, ka mal erawh a sa hut hut thung. Tuivawt a dei duh em? A tih leh chuan ka lu ka thing mai a, in ei puar law law ila hotel a ka let hunah ka intifai mai ang. Tuivawt a kang deh hi a tha lo tih ka hre ve kar bawk nen reilo te nghah a tihfai chu a tha ber zawk ang. Depni in a lo tak tak maw? Julie pawn a rawn ti ve bawk. Thingpui sa min tihbuak tu pawh kha a la ding ve reng a. Na lo e, ka tha alawm, ka ti sap. A zia lo hle mai, kang damdawi ka va lei dawn emi? A ti leh a, a va mak a. Ka pu, ka na lo, ka tha inthiam lo duh suh, ka ti fiah kalh a. A nui huk nangin a insiam tha leh thuai. A thutna ah a let leh a, thawktu ten chhuata thingpui bua te chu an rawn hru fai nghal thuai thuai. Kan thil chah pawh a rawn thleng a, minute 20 chiah hun kan nei tawh. Kan ei chhung leh ka intihfai chhung nen. Muang chang lo takin kan thil chah chu kan ei a, a tui reuh khawp leh nghal a. Ka fimkhur loh vangin i tuar ta sia ei man tal hi ka lo tum ang e. Thingpui min tihbuak tawpa bawk kha kan bulah rawn kal lehin zanga tlang hi a rawn dah a. A ngai lo tia pek let ka tum chu hmanhmawh hmel zetin a pen chhuak vut. A va han a tak! Ti nang nangin a pawisa dah chu ka melh reng ringawt. A chhiat hran loh kha. Julie chuan a rawn ti leh khauh a, a pawisa nge min pe tu zawk a sawina pawh ka hre lo e a. Hotel a kan let leh chuan minute nga chauh a awm tawh. Washroom ah kalin tissue paper ti huh in ka pencil skirt fen chu ka hru nawk nawk a. Ka mal ka keu lang chu a lo sen ṭun mai. A la sa hut hut reng bawk. Mahse. Tih luih pawh a ni lo a, a inthiam loh hmel bawk nen thinrim a lak chi pawh va ni suh. A pawisa min pek pawh kha hmang hek lovin ka ak tha tawp a, inhmuh leh hun kan neih mial takin ka pe let leh ngei ang. Bawihi, ka lo lut dawn em? Ai, ka lo chhuak dawn, ka hman chiah, ti let thuaiin ka inthlak sawk sawk a, ka pawnfen chu suk tumin ka khai a, ka kamis erawh suk hlim chauh a ni bawk a, tiin. Kan form ho kan dahna bikah ka dah thung. Hotel atanga ka chhuah rual chuan a piah lawka motor ding ka hmu nghal. Kawtah motor din tir an phal loh vangin a piah deuhah a lo ding mai thin a, a ding hla ngai chuang lo. Restaurant a mi kha i ni tiraw? U Liansanga motor dinna ka thleng tep, mi pakhatin min lo ti ding leh rih. Ah. Aw, aw ni e. A pawi khawp mai i kang nasa viau lo maw? A ti leh a. Kang nasa lo ve, ka ti ve thung. Lawmkima ka nia. A rem chuan i hming min lo hrilh. Depni, Depni la Lawmkimi. Chuan hei i pawisa Bawihi, rawn ti thum dutin ka bulah U Liansanga a rawn thleng chawpchilh nghal. Ehe U Liansang, nang maw? Ka hma zawnna ding pa chuan a ti nghal hlut a. U Liansanga erawhin ka kawngah min chelhin a lamah min pawt hnai dat thung. I rawn haw khat awm hle mai. Ka hmu ngai lo che a, helaiah eng ngei tih ve? Depni hi i hria mi? Lawmkima chuan a mi biakin a chhan mai loh avang chuan a rawn zawt leh mawlh mawlh a. Ka bialnu nih hi, a ti deuh nghut. A va han chhang tawi tak. Kalila Bawihi, kei min melh chungin a ti leh daih a. Lawk aw, ti sapin ka bag ka hai rawk rawk a, Lawmkima zanga min pek chu la chhuakin, Hei hi a ngai lo, a hma lama ken kan pah chuan ka ti sep. Ka ngaihdam dilna ni rawh se, tiin a lo la duh mai lo thung. Ka kut atang chuan U Liansanga chuan pawisa chu a rawn la a, Lawmkima awmah hmeh bel chawtin, In buaina hre lo mah ila. Ka bialnu mamawh leina tur khawp chu ka thawk chhuak ve e, ti deuh hmukin min kai nghal dawr dawr. A motor chhunga ka thut luh fel rualin kawngkhar a khar ri tawp a, motor rawn hel kualin a rawn thu lut ve nghal zat bawk. Kha pa nen khan engtia inhria nge nih? Pawisa te kha ti hmukin motor a ti nung nghal zat. Vawiin chhun kan thil eina a lo chawl ve a, a thingpui chawiin ka malah min tih buak a, a inthiam loin kan dawhkanah pawisa rawn dah tawp a nih kha. A thik thu chhiat zia ka hre tawh bawk a, thil thlen dan engkim chu ka hrilh chip cher khawp mai. Kawngsir rem laiah chuan a ding deuh thut a. I kekawr ka phelh teh a tih chuan ka melh nghek. I mawl ami? Ka ti hlak a. Bawihi i mal chu kang em tih ka en duh a ti deuh nghut. Chu pawh chu ni se ka la ti fan. Ka hmuh hnu vek a nih kha bakah pawn lam atang motor chhung a lang thei lo bawk. Ka phelh sak kher i duh loh chuan phelh rawh a ti leh a. Hnial harsa thei si ka va ning tak. Ka seat belt hren lai phelhin ka kekawr chu a hlip thla a, ka mal sen tul a hmuh rualin chu mihring mai mai chu tiin a phun nghal hluk. A la na em? ti supin a rawn bih chiang a, Na lo e ka lo ti sap. A sat chu a la sa ve hut hut mai. Ser chu a ser ka ring lo a, mahse a sa rei ve khawp mai. A hmuam hma pawh a zau ang reng. Thaw chhuak leh hawkin Damdawi kan lei haw dawn nia, i kekawr kha chu inbel rih tawh lo teh, ti nghutin a thu tha leh a, phelh tlang law law mai rawh, a tih zawm leh nghal. Ka kekawr chu ka phelh tlang ta law law a, nuam lo ti zeta ka tawm chawi chawi chu a hrethiam a ni mahna. A t-shirt hak chu a hlip hlawk a, inkhuh nan min pe nghal zat. Smart pants leh a tawn zau tum hak chu inrem lo zetin a hatuina zir vang nge a inhmehpui leh thlap tho mai. Mahse, a ni zat thlak reuh lutuk. Enge ni? Ka nuih ka nuih takah chuan a rawn ti ta nghut a. I hmel a thu tak sia, i inthuamna kha a nuih zat thlak bawk sia. Ri meuhin ka nui ta hak hak a. Tihian damdawi dawrah te chuan a la kal zui leh ta nghal a. Engtianga nasain nge an lo nuih ve ang le? Ka nuih nasat tak em vang te pawh chu niang a kiai ve ta suk suk a. In kan thleng a, khua a thim tawh bawk nen. U Liansanga kawr a inhliahin inchhung thleng chu ka kal a, tuman min lo hmu em lo ang chu maw? U Eles, khawnge Max hi awm daih a? Niminah khan ka zawh theihnghilh a, nimin pawh khan Max hi ka hmu tawh lo. Trainer ka train tir. Inchungah lo han chho rawh a tih chuan bu zeuhin ka chho nghal a, ka mal chu a hma ai mahin a lo sen nasa leh zual tawh. Chawhthawlh te reuh te rawn chawi lutin puan te a rawn keng lut tel bawk a, khumah a puan rawn ken pakhat chu a phah hnu chuan a chungah ka mal ka hlang a, a tuilum pep pep rawn ken chuan a hru fai hmasa phawt. Amah a len ang huiin a khawih lah chu a dam zek. Min dim ve em em bawk a, kang damdawi a hnawih lai chuan ka lo ip zawk zawk. Chawl tetin min ngaihchan hnuah a hnawih zawm leh mai thin bawk. Lawmkima khai hmu leh anih pawhin hnaih suh ang che. Ni lo, hmelhriat ang pawhin awm suh. Damdawi a hnawih zawh rual chuan a rawn ti deuh nghut a. I thik leh pek emi? Fiamthu ti tak deuha ka thih chuan thik A ti leh nghut tawh. A va buai thlak tak. Hnaih lo tawp la him ber ang, mi tha ni lo. A ti leh deuh nghut. Ngati nge in inhre sa sia, a sual viau nge? Min en ang run run a, a chanchin i hre chak viau emi? A rawn ti chhuak leh. A va han aa tak, a thik leh ringawt tawh. A pawimawh loh chuan hre chak lo ve, ka ti ta tawp a. Ka hre chak deuh tho asin le. Umm, a tha. Mi tha ni lo tiin hre tawp la tawk, tiin a tho zui a. A thil rawn chawi chhoh chu la kangin, Zanriah tur ka zu buatsaih ang, nang chu hetah lo awm ang che. Ka inbual dawn sin, ka ti chu min melh tur teh e. Zanriah eikham lamah ni rawh se, mahni a intifai thei ni lo, a ti nghut a, a chhuak zui nghal daih bawk. Ka mal a kang a ni ve mai a, kal thei lo pawh ka ni tawp si lo. Min dam lo ṭit nghal em em ringawt a. Zanriah kan ei khamah min inbualpui a, ka zak buai peih tawh lo. Ka hliam lai tih huh a hlo avangin ka intihfai zawh vek hnuah chauh a inbual ve a, ka thawmhnaw pawh min thlakpui vek. Mahnia ka ti thei reng chungin ka tih phal miau hek lo. Dariatah chuan khumah kan mu fel leh der tawh. U Liansanga che sawt sawt thawmin min ti harh a, mut la chhuak zetin ka meng ṭawk ṭawk, thawmhnaw a lo inbel mek a lo ni. Khawi a ngei kal dawn a? ka ti tham ṭuak. Sorry, ka ti harh che mi? Chhuah lawk ka ngai a, ti supin khum bula a phone dah chu a rawn ban a. Lo muhil leh rawh, ka rei ka ring lo. Pawn lamah ka kalh khum mai ang che, ti supin ka chhipah a rawn fawp zeuh a, hmanhmawh hmel zetin a chhuak zui. A ni pui hi hna lamah emergency a awm thut ang a, an rawn phone te ni thei mai ang em? A hmanhmawh em a, ka zawt chiang hman lo va, a hna ah a rinawmin a aia hna sang chelh te pawh an thiam loh chuan case a file sak pawp pawp zel a, an suspend chung pawh hian an la mamawh viau a ni ngei ang. Mut leh mai tumin ka mit ka chhing ren rawn a, mahse ka muhil nghal mai thei lo. U Liansanga ka tawn atang han mut theih loh leh inveng renga mut ngaia ka awm thin kha a reh ta daih a, zingah pawh thawh ka hai ta fo thin reng a. Ka let ka let a, ka lo muhil leh mai bawk a. Vawt ka ti em vangin ka harh a, ka pang kan dek chu a lo sa vur mai. Ka phone banin dar zat ka en a, zing lam dar li a ri tawh. U Liansanga lo la let miah lo bawk. An hna chu a harsa viau nge mawni? Ka rei ka ring lo kha a ti mai bawk sia. Rezaia ka inzial hlun chung pawhin ka lum thei der lo. Reiloteah ka tlun titih ta mai a. Kan hi ka lo haw viau nge mawni dawn ni? Thei leh thei lovin ka tho a, Jewar hawng kualin nachhawkna ka zawng kual a, ka la hmu lo zui. Jewar tawp ber ka hawn rual a, a chhunga thil awm ka hmuh chuan ka phu deuh zuk. Pistol hi a lo awm. Police ina hetiang hmuh chu thil awm lo a ni miah lo. Mahse, hnai set sawtah a tak ngeia ka hmuh vawi khatna a ni a, ka rap ru deuh riau. Inhnuai lamah thei leh thei lovin ka chhuk thla a, a hmaa kan damdawi dahnaah khan a lo la awm ngei ka beisei. Rin ang ngeiin choka a kan first aid box ah chuan diclofenac a lo awm hlauh. Eiin tui ka inzui a, ka tui inna no ken te chu a che dar dar thei. Ka khur nasa lutuk tlat tawh. Inchung lamah chho lehin Mamawh thutah tiin ka keng chho zui a, khumah ka mu khur leh ngawt ngawt. Minute 15 dawn ka nghah hnuah pawh min la chhawk lo avang chuan damdawi bawk chu ka ei leh a, ka mu thla leh hnawk. Ka tet lai atang tawh khum beta nat ka neih ka hre ngai lo va, chuvang aniang tunah pawh ka zuau em em ni. U Liansanga awm se chuan a zia deuh tur. Ani ka tawn atang hian ka zuau phah vek teng ka inhre hial thin. Darkar chan ve dawnah chuan na chhawkna chuan min chhawk ve ta hlauh a, ka taksa erawh a na sil ṭhem ṭhum mai. Ka muhil ka harh leh chuan dar sarih a lo ri tawh a, ka kawngah U Liansanga'n min lo kuah leh hlun tawh. A rawn haw lai ka hre lo va, a rawn let tlai tih erawh ka chiang. A kut ka dah sawn pawh chuan a la harh eih lo, a chau viau a niang. Inhnuaiah chhukin tuk thuan ka siam a, ka peih fel hnu pawha a la rawn harh lo avang chuan ka eisan ta tawp. A chauh ringin kai tho duh lovin ka insiam a, hna kal turin ka chhuak zui. WhatsApp ah hna a ka kal thu ka hrilh a, a lo harh hunah a en ve mai turah ka ngai. Morning Julie, counter a ka din rual chuan ka ti nghal var a. Morning, nizan lam i mu tha lo a ni maw? Kha dark circle i nei a nia, a tih chuan ka nui tawi tak. Mu tha lo tak ka ni. Zing lamah darkar khat leh chanve vel bak ka mu lo a, zan lam kha chu sawi lang lo ta ila, dark circle neihna tham chu ka meng ve tho mai. Chutah ka khua sekin ka la tlun hluai zui bawk nen, tunah pawh hian ka pang te hi a la sa deuh het hetin ka hria, nge ka ngaihbel zawk ni? Dan pangngai tein rawn in check in leh out an indawt zut a, a tu ve ve mah chu kan awl hman leh pek lo. Daphne, nizan lam i mutui maw? Nui sangin, Aw mutui e, ka ti a. Min pe lo mahse pawi ka tih loh teh reng nen, tinge maw ka hma a rawn in lan sek ni? Wireless a tel lo a mut chu a harsa lo em ni? Engtin a? Ka ti chhuak hman tawk. Engtin nge maw? Engtin nge ka hriat maw? A rawn ti zui zat a. Nizan ka bulah a riak miau hek. A kham khawp i pe thei lo a ni chek phawt anga min rawn pan ni. Mahse awm ve tho. Khum lamah phei chuan Engkim a duh thawh a, nang ang te chuan a kham khawp i pe zo miah nang. Zak miah lo chuan a rawn sawi ham ham. Nizanah he nu bulah hian U Liansanga a riak a maw? A hna lam a lo ni lo a maw? Hrilh hai viau lo teh, i hmuhnawm em mai. Ka hrilh lawk tawh che kha. A tawpah chuan keimah bawk min rawn pan leh dawn tiin. Chuan a sawi zawm leh hma chuan, Zozo, i inpeih tawh em? Engtin maw? Tunah khan Zozo an rawn ti em ni? Ka thin phu dup dup leh. Eng emaw min cham tlat tu an awm chu a hrehawm tak zet. Ehe! Daphne, he hotel ah hian i lo thawk reng a ni maw? Hei ka nau hi rawn thleng a, in hotel hi nuam a ti viau leh nghal. Lawmkima kha a ni. Unau an ni. U Liansanga nen an inhre bawk a. Anih chuan ka hma a hmeichhe ding hi U Liansanga ngaihzawng hlui kha a ni ngei ang. A hma zawng aiin ka thin zawn chu a rawn thip a, hna pawimawhah a chhuak a nih ringin ka khawsik tlun hluah hluah chung pawhin ka tibuai ngam lo kha a nia. A bialnu hlui bulah a lo awm mai mai thung a, ka lo mawl tak zet a nih hi. Ka hman chhuak ila, Daphne nen in lo inhria a maw? Hei a fel reuh a nia. Lawmkiman min mang thahna pawh chu ka chhang lo. Ka pen ken lai chu ka hum tawm ngawt ngawt tawh. Hnuai lam ka bih ngalh a, ka mittui a rawn tlak mai hlauvin chung lam melhin ka khap leh deuh fak fak. Daphne i tha em? Julie chuan a rawn ti sap a. Julie, washroom ah kan kal lawk ang e aw? tiin min chhanna pawh nghak hman lo chuan ka kalsawn leh nghal thuai. Washroom kawngkhar kalin ka tap chhuak hawk a, U Liansanga te angin min duh ve kha a mak ka ti reng a ni. Ka lo ring hman em em a, a mi ngaihsakna leh duatna te kha min duh ve tak tak vang emaw ka lo ti a, mahse, mahse ka lo ti sual hle mai. Ka mittui chu ka hru tawk tawk a, a lo luang thla leh zel tho. Ka taksa a rawn sa hat hat a, hrilh chawp ngai lovin ka khua sik tih ka hre nghal mai bawk. Ka thawh zawm thei dawn lo tih hriain kan manager hnenah haw mai ka dil a, ka lan danah ka nuam lo tih a hria nge a lo phal nghal vat bawk. U Liansanga in lam pawh pan tawh lovin Kan inluah lam ka pan a, ka thlen rualin khumah ka mu tawm zui nghal. A ngai tein ka mittui bawk a rawn tla leh a, min bumtu hian ka mittui pawh a phu loh tehlul nen. Indemna, insitna leh a intihna bawkin min rawn chenchilh leh nghal a, keimah a inrintawkna ka neih chhoh tan mek pawh a bo nghal duak bawk. Kei ang chhungkaw pangngai lo. Nu, zungawl vei leh ka pa dik tak pawh hre lo kar a, min lo duh ve tak tak tu an awm ka lo ring kha. Ka ti sual hle a ni. Daphne, hmangaihtu nei tlak niin in hria em ni? Ka rilru chuan a ti mawlh mawlh. Kawngkhar inchum dawt dawt ri pawh chu ka ngaihven peih lo. Khua a thim tawh a, light pakhat mah ka la on lo bawk nen. Room chhung chu a thim vek. Ka haw atang khan ka mut dan ngai rengin ka la mu bawk. Daphne ti thum dat dat ri ka hriat chuan ka phu deuh zawk a, U Liansanga aw ngei a ni. Engtin nge rawn kal ngam zawk? Daphne i awm tih ka hria, rawn hawng rawh a rawn ti leh thawt a, kawngkhar a chum ri bur bur bawk. Daphne a rawn tih leh chuan a beidawng dawn lo tih hriain ka tho chhuak a. Ka chenna in a ni bawk a, light on kher lovin inpal miah lovin kawngkhar bul ka thleng thei. Kawngkhar kalhna chu hawngin kawngka chu ka hawn a, pawn lam light engin min rawn chhun nghal. Bawihi, min hmuh rualin a ti thum dut. Min ban mai a lo tum chu ka tawlh hla hrut bawk. Haw rawh, ka ti zawi sap. Tinge i damlo tih sawi loh? Enga, a va han zak thei lo tak. Ka pang rawn khawi a tum rual chuan ka tawlh hnung leh hrut a. Enge maw i hriat hrep le? A ti chhuak hluk bawk. I khawngaihna emaw chanpuina ka mamawh lo. Haw rawh, rawn kal tawh suh. Ka ti let ve that a. Hriatthiam loh hmel zetin min en a. Vel tak chuan a bumtu nih hi. Enge awmzia, i thinrim chhan chu sawi ta che, a ti ve hrawk. Nang hian nawm chen nan bak min duh lo ni lawm ni? I duh i hmuh tawh kha min kalsan tawh rawh, ka ti a, ka rilru nat lutuk vangin a tawp lam erawh a zuai raih thung. Nawm chenna a, eng thu nge mawi sawi le? A la pha ngam a nih chu mawle. A dik lo em ni? Ka neih chhun tak meuh meuh ka pe tawh che. Engmah neih leh chhuan tur dang ka neih tawh loh hi. I duh i hmu tawh, min tibuai tawh suh. Bawihi, ka hriat thiam theih turin sawi rawh. Kei hian nawm chen nan ka hmang hauh lo che. A ti hriam hriak a, a thinrim ve hmel tak zet. A nih nizan khan khawngaih kal? Ka ti a, a mitmeng buai nak chu thim viau mah se ka hai lo kher mai. Nizan, a ka sawi fiah thei. Ka ngaithla peih lo. I ngaihzawng hlui pan a ni lawm ni? Khawsik tlun hluah hluah a ka awm chung pawn na pawimawh i chhuak emaw ka ti a ka rawn phone duh lo che a. Nang lah i bialnu hlui ni lo, i ngaihzawng dik tak zawk. Nuam in lo chen dun mai mai a. Ka aw chu a khur dar dar. Dawt a nih chu Bawihi, ka thusawi ngaithla rawh. Min rawn pan hnaih rualin ka tawlh hnung ve zel. U Liansang, ka ring che sin, mahse ka ti sual a ni. Kei ang mai mai hi chu Nang ngei pawhin min lo duh tak tak lo. Engkim kha a tak emaw tiin beiseina min tuhsak a. Mi pangngai tak, nun pangngai tak nei ve thei tura min inngaihtir a. Tinge, tinge hetiang mai mai a min pum leh si. Ka nun hi a hreawm sa tih hre chiang ber tura ka ngaih a ni asin. Ka mittui a luang zawih zawih tawh. Ka hmu phe ruai tawh bawk. I ngaih ang kha engmah thleng lo. Nizan chuan Zozovi bulah chuan ka awm ngei, mahse a tawk, a tawk, ka ngaithla duh lo. Min kalsan rawh, keimahin min awm tir rawh. Ti tuarin ka beng ka hup a, chhuatah ka thu thla hnawk. Nizanah a pan ngei tih pawh a inpawm thap. Min kalsan rawh. Ti ṭawk ṭawkin ka ṭap khur ngat ngat a. Tunah hi chuan ka lungphu hi tawp daih mah se hlauhna chhe te pawh ka nei lo. Ka ipikin ka tawt tak zet. Bawihi, Bawihi. A rawn ṭhut hniam ve rual chuan thu sawpin ka tawlh hnung zel a. Ai, min tawk suh. Ti tuarin thip zetin ka melh a. Ka hua che. Beiseina min siam sak vangin ka hua che, min bum vang pawhin ka haw bawk che, kal bo rawh. Ka hmuhah rawn inlan leh tawh suh. Ti chhuak thatin ka tho a, ka room ah lutin ka kalh zui nghal sawk sawk. Bawihi, min ngaithla rawh. A la rawn ti chawk chawk. Ka na lai min hmuh pawh a la duh tawk lo chauh a. Tinge, tinge ka mihrin ber leh zelin hetianga min tih le? Hmangaih ka harsa in bum ka nuam viau a ni ngei ang. Min kalsan rawh. Chu thu chu ka bengah a rinawm tluk tluk. Khai a, bro, i va inhnem tawh awm em em ve. Chhuat laia whisky bur let nuaih chu chhir sawnin min rawn pan hnai a, ka melh ngai ka melh ngawt ngawt thung. Tinge maw thian lak tlak loh deuh deuh hi ka neih cheu le? Ti hlut mah se ka chhang let peih chuang lo. Khati taka Bawihi na leh keh che lai kha ka la hmu ngai miah lo bawk. Kei, kei Liansangpuia hian ka hmeichhe hmangaih chu thinlung keh sawm vek khawpin ka hliam a nia. Bro, eng nge ni ngai? Ka tina, ka tina tak zet. Thu dik hrilh ka duh a, mahse min ngaithla duh hauh lo. Ka ti chhuak nawk nawk a. Hmanzang khan Zozovi kiangah ka awm tih ka pha hauh lo. Mahse Bawihi ngaih ang engmah a awm lo thung. Kan mi man tum ber drugs dealer kha hotel ah a rawn lut tih min rawn hrilh a, chuvanga chhuak ka ni. Ka thlen chuan ka nauten kan mi man tum ber chu an lo buaipui fel diam tawh. Haw mai tur ka nih laiin ka mi zawn mek a rawn inlan ngei ka rin vangin hotel ah chuan ka awm ve ta reng. Zozovi erawh ka naute leh misual inchai thawmah rawn chhuakin ka va thlen ve takah chuan kan inhmu chauh a ni. Thil dang engmah a thleng lo bawk. Bawi hrilh kher ngaia ka hriat loh vangin ka mi nghah rawn inlan loh takah chuan khawvar hnuah ka let a, mahse khatiang tak khan a lo natpui si. Khawi maw in tawh lo teh, a chhawk phah vak chuang lovang che. A sawi dik, rui chhum hmawka ka in a nih pawhin ka mang lamah bawi tap thawm leh kalsan tura min ngenna thawm khan min la rawn um zui reng tho in ka ring. Liansang, mipa takin le. I hmangaih a, i chan duh lo a nih chuan thudik engkim hrilh rawh. Thudik? Min ngaihthlak duh miau loh chuan engtin nge a hriat ang? Ka ti sap a. Nitin an inchhuk thlakna step ah ka nghak a, ka awm chhung chu a rawn inlan duh ngai hauh lo. Loh theih loh tawpah rawn chhuakin chhak lama ka lo awm a nih chuan thlang lam kawngpui atang min hel ngat ngat duh. Chutiang khawpa min hmu hreh chu ka nawr lui zel dawn em ni? Liansang, kan mi hmangaih tak tak te vang lo chuan kan na tak tak thei lo. Nangmah vanga na a tuar a nih chuan A hmangaih thawkhat ve viau che tihna a ni mai. Helaia zu in ringawt pawh hi a sawt lo. Biak tum la, ngaihdam dil rawh. I thiam lo a awm lo a nih pawhin a mipa zawk i nihna ah thiam loh i chang nghal hrim hrim. Sofa a min thut chhoh tir pah chuan a ti a. A sawi dik. Eng ang pawn thinrim mah se thudik tal a hre tur a ni. Daphne POV Daphne, i pi te bula awm rih chu i tum tak tak a mi? Ka bu deuh nghut. Helaia ka awm chuan ka i pekin thawk ngaihna thlawt ka hre lo thin. Ka hah a, ka rilru leh ngaihtuahna in min hmet chau bawk. Ka pi a upa ve tawh a, ka nutei ten reilote tal zin chho ve turin min ti bawk nen. Bakah. Khawpui chhuahsan hrih hrim hrim ka duh, ka ti sep a. Min hnial duh viau mah se, tun ni thum chhunga ka awm dan a hre vek a, min dang ngam lo. Ka mi rin berin na takin min siam a, keimah a inrin tawkna ka neih ve chhun tlem te pawh min laksak vek tawh. Damchhan nei leh hlimna tawng ve thei tura ka inngaihna zawng zawng a bo tawh a, tun hma aiin ka nunah ka beidawng zual tawh zawk. Hotel-ah banna ka ti fel ang a, vawiin tlai sumo ah ka chhuak ang. Lawm, ka lo chhuk leh hun tur ka hre thei mai lo. Ka kal hunah i la rawn haw hman loh chuan ka sawi zo hman lo. Vawiin chu class ka kal dawn lo. Ka subject exam ni a ni lo hrim hrim a, hotel ah han kal phawt la, i thawmhnaw ka lo khung fel sak ang che. Nui sang chuan Lawmi chuan a ti a, ani ang thian ka tawng hi ka lawm tak zet. Hotel ka thleng a, ka banna lehkha ka theh luh chuan kan manager hrilh a hai khawp mai. Inngaihtuah tha leh turin min duh viau mah se, ka rilru sawhsawn ka tum lo tih a hria aniang. Ka tun thla hlawh min pe in ka banna a pawm thei hram. Helai hmunah hian a tul fe ah lo chuan let leh tumna ka nei lo va. Ka nutei te khaw lamah chho phawt ila, thingtlangah chuan khawpui aiin eizawn a awlsam zawk ang a, in chhe te luahin ka ei khawp chu ka thawk chhuak ve thei mai ang. Depni bang lo la ka ti e. Mahse i theh lut fel vek tawh bawk sia. Engpawh ni se i rawn let leh veleh min rawn call a, zanriah ka lo treat ang che. Min ui der vel te chu ka lawm tak zet. Khawiah pawh zin dawn la, min rawn be pawp reng rawh aw a tih leh chuan ka bu nghat a. Liansangpuia hotel chhunga a rawn pen lut ka hmuh rual chuan, Julie, ka ban thu hi tuma bulah sawi miah suh ka ti nghal hmawk hmawk. Liansangpuia pawh a rawn thleng chawp chilh nghal. Bawihi, kalsawn ka tum chu ka banah a rawn vuan hman hram. Ka hnuai awm tawh lo turin ka hrilh che kha. Ka hria, mahse thu dik hre phawt rawh, tiin min pawt chhuak nghal dawr dawr a nih chu. Engmah ka hre duh lo, min thlah rawh. Liansangpui eng nge mawi hriat le? Ka au tawn tawn chu a hre lo der hmak. Motor ah min nawr lut nawk nawk a, ka chhuah theih loh nan pawn lam atang a rawn lock nghal khap bawk. Rawn hel kual in a rawn lut ve vut a, a inkhalh chhuak zui. Motor hi ti ding rawh, ka chhuk duh. Thu dik, thu dik teh hrep i hriat hma hauh in kalsan tur che in min ti a. La lawm Kim, ka kal tir dawn lo che, a rawn ti chhuak thawt. A steering wheel chu a chum dawt bawk. Engmah a danglam phah lovang, ka ti chhuak sap. A danglam phah lo tak tak ang. Min rinna chhe te pawh i nei lo em ni? A rawn ti deuh thlawt a. Ka rin lutuk vangin ka na mek zawk tih hi a hmu thiam lo nge ni? Ngawi reng chuan ka thu ta reng ringawt a. Hnial eng ang mah ila awmzia a awm dawn lo. Motor a tih din huna chhuk tawp tumin ka thu tha hle hle ringawt. Thui pawh kan tlan lo, puanthan zawrhna dawr lian zet kawtah motor a ti thi duk a. Chhuk thla vutin motor a rawn hel kual a. Ka thutna lam kawngkhar chu a rawn hawng ve nghal zat. Ka banah nghet zeta vuanin dawr chhungah min luhpui a, customer pathum vel an lo awm. Zozovi ka hmuh tel ve rual chuan ka thin zawn a thip nghal hlur. Sawi rawh, eng dawt chiah nge bawi hi i lo hrilh? Zozovi en kal chung chuan a ti ta fak a. Ka kut nghet zetin a hum bawk. Sawi ta che Zorinpui! A ti chhuak thawt. Eng, engmah ka sawi lo, min ring rawh Eles! Zozovi chuan a ti chhuak nawk nawk a. Dawt min lo hrilh a maw? Hmeichhia kut ka thlak ngai hauh lo, mahse a tul a nih chuan ka hreh hauh lo thung. A kut chu la kang lawpin a hmer ngheng pah a, a tawng chhuak chu a nel awm loh kher mai. A hmer na viau a ni ngei ang, Zozoe chu a dang nghal lawp lawp. I sawi dawn nge? I kut hi ka ti tliak dawn. Ka sawi ang, ka sawi ang, kan riah dun thu dep ni ka hrilh. A rawn ti chhuak nawk nawk a. Then tur chiah ka duh vangin dawt ka hrilh. Daphne, Waylesa nen hma zang khan kan riak dun lo. A rawn ti leh nawk nawk. Waylesa'n a thlah rualin chhuatah a tlu zui nawk. I inrawlh lohna turah i rawn inrawlh a ni. Ti hrawkin min chhuahpui nghal zat. Pawn kan chhuah rualin min vawnna chu ka thing nawk a, min thlah ve mai bawk. Bawihi, engmah a danglam phah lo ang ka tih kha, ka ti sap. Thudik engkim i hriat hnuah pawh maw? I tan hian enge ka nih chiah la lawm Kim? A ti chhuak leh a, kawngkal te chuan min en duh viau bawk. Maw, i thinlungah hian hmun tlem te pawh ka chang pha ve miah lo em ni? Tinge thudik engkim i hriat hnuah min kalsan ila tum? Natna tuar hrep ang mai hian a ti chhuak tawl. Ka ban bul ve ve ah min vuanin hnai chet chawt ah min en a. Kan awmna hmun lam te pawh chu a ngaihtuah ve miah lo. Khawlai a nih hi ka tih chuan ka ngaih pawimawh i ring emi? A chhan, min la kalsan duh cheu na chhan hi sawi rawh. Ka mita min melh run chung chuan a ti leh nghut a. Willis. Ka hmangaih che tih hria em? a ti leh a. Bawihi, min kalsan suh. Ngen ngaw zet chuan a ti ta ngawih ngawih. Willis, ka hmangaih ve che em tih ka inhre lo, ka ti chhuak. Na tih hmel zeta min en hnuah a mitmeng inthlak nghal thuaiin ka biang tawn tawn chuan a vuan a. A pawi lo, a pawi lo, ka kiangai awm chuan a tawk. Zawi sup hian a phun zui mawlh mawlh. Kan inluah lam panin kan inkhalh haw a. A gear thlak chhung rei lo te tih loh chu ka kal bosan mai hlau ni awm takin ka kut chu a chelh tlat. Ka rilru insual buai lutuk vang chuan kan thlen chin pawh ka lo hre lo a, kan inluah kan lo thleng der tawh. Min hmangaih thu a sawi a, hmangaih let dan thiam miah lo ta ilang engtin nge ka tih ang? Ka hmangaih ve tho tih ka inhre chung hian keimah ah eng emaw hlauhna a bet tel tlat tawh. Kalsan nih hlauhna. I va rawn let har. U Liansanga a hmuh tel rualin a thusawi chu a zuih ral nghal. Chhuata ka suitcase lo in pack fel thlap chu U Liansanga chuan a melh run a, Bawihi, ti supin keimah ah a mit a fu nghal. Ih, ka nutei te khaw lama zin ka lo tum a, ka tih chuan a mitmeng a hnual nghal ruih mai. Ka suitcase a melh vang vang hnuah a khai kang nawlh a, Ka thlah ang che, a ti zawi sup a. Ni e, rilru tih thawven nan ka tum ta rau rau, chhoh rih phawt a tha ang. Ka suitcase kai chuan a chhuak ta nulh a, a chhuah fel rualin enge thil awmzia? Lawmi chuan a ti nghal chuk chuk. Zozovi khan dawt min lo hrilh a tiin thil thlen dan tlangpui chu ka sawi a, kei ai mahin Lawmi a thinrim ve leh chhawng. Chu ching hna thlah nu mai mai chu tiin a thaw deuh hrawk hrawk. Dave, ani dawt phuah chawp vanga intih hrehawm chhan tur a awm lo. Wireless a thiam loh pakhat mah awm loh chu ka khawngaih zawk hial mai. Engpawh ni se, Daphne, U Liansanga'n ti khawp hian a atchilh che a, tina suh. A thiam loh ni miah lo a, i tawrh tirna chhan tur a awm lo. I nat zia ka hmu a, nangmah ang chiah khan U Liansanga pawh a na ve dawn. Bakah, tha taka in inkawp zui chuan kan misualnu pawhin hrehawm a tianga a tha zawk. Tun tum chu ka thiannu mah ni la, U Liansanga lam ka tang dawn. Ani anga hmangaihtu che hi i tawng tawh kher lo vang. Chuvang chuan i insitna te kha paih bo la, i hlimna tur mai ni lo, U Liansanga hlimna tur zawng ve phawt rawh, a ti ta duah a. Kawngpui thleng Lawmi chuan min thlah a. U Liansanga erawh a ngawi reng thung. I nat ang che in a na ve dawn tih Lawmi sawi kha. Kei aiin a lo na zawk hial maithei. U Liansang, stand i tlan pel. Ka haw chhohna tur sumo stand kan tlan pelh rual chuan ka ti sap a. Stand ah ka thlah ang che ka tih loh kha, a ti sup. Mahse, tlan muang deuhin a phone a phawrh a, hmet neuh neuhin a bengah a chuk tuah zui. Joseph, ka number lo thawn che kha call la, kan inruk thu lo hrilh rawh. A tih chuan ka meng phar nasa viau. Mawla, nangmah nen ni lo, Bawi nen kan inruk thu lo hrilh rawh, palai turin lo inring bawk la. Ti hlukin phone a dah a. Maw lutuk! Chek tlak tlak chuan a ti zui hluk bawk. Kan inru a maw? Ka lo ti rau halh a, a hmel thim khup kha hahdam hmel deuhin a inthlak hlawk ni berin ka hria. A nui ta suk a, I thawmhnaw i lo siam sa vek sia, a remchang em a? A tih chuan awih lo zetin ka melh reng. Bawihi, ka nupui nih hma chuan kan inkarah intihthiam lohna a awm reng dawn. Nang chan che ai chuan ka nupui ni chunga ka rinawmzia hmuh tir che ka duh. Thutak zawk chuan a ti leh a. Ka thaw chhuak ta hak ringawt. Ka thinrim lo a, ka lawm em em pawh ka hre lo. Mahse, ka thinlung chuan min iai hauh lo a, a nupui tura min duh a nih chuan min hmangaih tawk tihna tiin min rawn hrilh mawlh mawlh. Max naktukah an rawn dah tawh dawn a, i khawhar lutuk tur pawh hnem mahna. Inchhung kan luh rual chuan a ti a, ka suitcase khai a, inchung lama chhoh ka tum rual chuan a hnung lam atang ka kuah thlawp. Bawihi, nupui atan min duh tak tak ang maw? I inchhir lo tak tak ang maw? Ka lo ti tiau a. Inchhirin min kalsan leh mai ka hlau em a ni. I tel ve tawhna nih chuan inchhirna tur a awm lo. Nang i nih chhung chuan thutlukna ka siam sual lo bawk ang, a ti nghet chur a. Ka inbual fai hnuah chuan ka mu hahdam a, ka harh leh chuan khua lo thim ruih tawh. U Liansanga ka bulah a lo awm leh miah lo. Ka thin phu dup dup chu ka dawm a, ka awmna hmun ka hriat chian rualin min kalsan lo tih ka hre chawp chilh nghal bawk. Ka bula ka phone lo nghawr dar dar ka hmuh chuan ka ban vat a, a tawp ve nghal chiah bawk. Ka nutei leh ka pi hnen atang miss call a lo tam ngang mai. Ka pi call let mai ka tum rualin ka nutei call a rawn lut ve leh chiah thung. Aw nute! Daphne! Liansanga nen in inru em ni? A rawn ti nghal thawr. Ka hmai chu a sa hat hat thei hial. Pawi ka ti lutuk, ka ti sep a, a rawn nui ta hawk. Mai mai thin che, pawi tihna tur a awm miah lo a nia. Min rawn hrilhtu kha a lak tlak loh em a, fiamthu nge tak kan hrethiam lo a, a rawn tih chuan U Liansanga thianpa Joseph-a khan a hrilh a nih ka ring nghal. Liansanga nih chuan a tha alawm, pasal tlak a nih ngei kan ring. I pi pawn hei a ngaithla ve nia aw. Palai chu kan in lamah rawn tir ang che u. A rawn tih chuan ka ngawi vang vang. Ka nu ngei a la dam chungin an ni inah chuan palai tirh chi ni ah pawh ka ngai lo. Helam kan lo inpuahchah ang, i pate pawn helamin kan lo buaipui vek ang a tih kha, i rilru lo ti hah lo la. Ka mittui a nam sawk mai. Mate, ka pi in a rawn tih rual chuan, Aw pi, ka lo ti thuai a. Pasal nei rual te i ni ve ta der a. I nutei sawi ang khan i rilru lo ti hah lo la, helamah palai chu in rawn tir dawn nia. Ka tunu in pasal a nei dawn a, ropui taka ka thlah theih loh che pawn baihvai tak chuan kan kal tir hauh lo vang che, a rawn ti ve ṭawk ṭawk a. An tan phur rit ka ni der maiin ka inhria. Chanchin kan inhrilh zawhah kan inbiakna kan ti tawp a, inhnuai lama chhuk ka tum rualin kawngkhar atang U Liansanga rawn pen lut ve chiah. I lo tho tawh a, zanriah ka peih a rawn kaihthawh che ka tum a. Min duat hmel zet chuan a lo ti dam thlup a, a hmel ka hmuh rualin ka hahdam nghal sawng sawng. Inhnuai lamah kan inzui thla a, dawhkanah chuan eitur hrang hrang a lo chhawp fel sa diam tawh. Ka va mu rei ka ti nang nang. I duh zawng a nih ka beisei, ti supin ka thutna tur min pawh chhuah sak nghal thlap. Ka nutei ten min lo phone a, ka tih chuan a bu nghut thung. Kan inru tak tak em tih an hre lo a, ka tih leh chuan U Liansanga a nui tawi tak. Joseph-a ber kher ka lo tir a ni, a remchang ber bawk sia, a ti leh a. Morning wifey, Rizaiin ka inkhuh leh nghal hlun, ka muhil lai min lo thlir char char a nih chu mawle. Bawihi, Rizai hlim a tum chu ka lo pawt tlat bawk si chu a nui chhuak ta hawk hawk. Ka hmu duh che lo awm, la nui chung chuan a ti sup a. Ka puan pawh tlat pawh chu ka thah ve ta a, zing karah pawh ani chu a danglam ve lo. A sam thur sung te chuan a ti lang pa zual sauh zawk. I harhna rei tawh em? Ka ti sep a, ka hmai tak ngial pawh ka la phih loh vangin ka en tha ngam lo. Yap, darkar khat dawn chu ka thlir tawh che. A tih leh lek phei chuan ka zak zual. Lo hnar vel ta ila. Tho ila ka ti sep a, a lu a thing nghut nghut thung. A la hma a ti deuh tlat, a hma tawh miah lo, zing dar sarih a ri tawh, thawh a hun viau tawh zawk. Mahse tih tur nei lo ve ve kan ni bawk a, la mut pawh chu a pawina a awm lo ang chu maw? Tihian kan inru ta mai chu a ni sia. Ngaihtuah neuh neuh phei chuan a mak. Ka nutei te khaw lama zin tum kha U Liansanga inah zawk ka tawp ta chut a, ka thleng thui lo khawp mai. Ka hna lah ka lo bang ve laklawh tawh si. U Liansanga tih ang anga awm deuh tawp loh chu ka tan kawng a ping tawh viau mai. Ka nuna ka thil aw em em ka neih ve si loh suangtuahna nena ka than lenpui chhungkua chu U Liansanga hi ka dinpui ve thei tak meuh ang em? Miten an awh ngawih ngawih chhungkua a nih kher a ngai lo. Mahse, chhungkaw pangai ve tawk tak pawh ni ila, ka hlim thauhin ka ring. U Lansang, eng ang nge hmeichhe duh zawng? Ka ti chhuak deuh thut a. Nangmah ang hi. A nih, kan inhriat hma khan ka ti nawn leh ngat. Bawihi, kan intawn hmain duhsawng ka neih pawh ka hre hran lo. Nang i rawn lan hnuah erawh hmeichhe duhsawng ka lo nei ve ngei a ni tih ka inhre chhuak, a ti nghet chur a, ka hlim veng veng. Dariat pelh ah kan tho ta chauh a, inphih faia inhnuai lama kan chhuk dawn rual chuan a phone a rawn ri ve thung. Zaizirin ka lo zuk chhuk hmasa ange ka tih chuan a bu ve nghut. Choka ka lut dawn chiah tiin kawngkhar rawn kik tu an awm a. Doorbell kha chhia mawni ti nang nangin ka hawng zui ve mai bawk. Morning, nizan lamin hmang nuam deuh a ni maw? Ka biang a sa nghal hat hat. Chutiang sawi phawng phawng chi ni ngai emaw ni? U Joseph-a hi chuan han zah leh ti ngam loh hi a nei lo reng reng. A hnungah a hma a lo kal ve tawh tho, U Gideon-a kha a lo ding ve reng bawk. Hotunu kan lo lut ang chu. Kawngka lai taka ka din reng avang chuan an ti leh kher a, a va han nghal tak. Ka tawlh sawn thuai a, Liansangpui, rawn chhuk teh. U Joseph-a chuan a ti deuh lawng lawng. U Liansanga a rawn lang nghal zawk a. A bengah phone a la chuk tuah reng bawk. Nupui ruk vanga inlak patlin nghal viau ngai lo. Rawn chhuk teh. Pakhat lah chuan a hlau lo nasa mai sia. U Liansanga erawh a meng dur teh e. A phone dah pahin a rawn chhuk thla zui ve mai bawk a. Choka lamah ka pheisan daih. An thianho titi kara awm chu ka chak thlawt lo. Choka atang pawn an thawm ka hre pha. An tawng ri dut dut a, a changin a thawm nei lian ber U Joseph-a a rawn ri leh hlut thin bawk. Bawihi! Rawn ti ri ka hriat rualin ka hawi chhuak thuai. Choka bang nghengin a lo ding reng. Thingpui lum lawk hman em? A rawn ti sup a, a nui pah kher a. Hmane ka lo lum ang, hmane ka lo lum ang ka ti var a, a kiai leh suk tawh, eng nge maw hriat ni? A thlum khan aw nu i inher pah a tih chuan ka lai em em ringawt, nu i han tih kher a va han tul lo tak. Thingpui ka chhuan so hnuah ka va pe a, an lo titi muk khawp mai. Ka luh rualin an tawng lai an lo tawp chawt. Center table a ka dah zawh ruala let leh mai ka tum chu thu ve lawk tura U Liansanga'n min lo tih vang chuan ka thu zum ve zut a, eng nge maw an lo sawi chiah ni? Daphne, i zin tur kan thianpa chuan a ru tawp che maw? Dam thlup hian U Gideon-a chuan a rawn ti reuh a. Hei hi maw an lo sawi chu a. Thianpa, U Liansanga pawh chuan nui huk chungin a rawn ti ve. Amah ti Liansangpuia tu alawm. Ruahmanna hi a nei lawk ve vak ngai lo, a tla chawp a che chi a nia. U Joseph-a pawh chuan a lo ti ve bawk. Ni e, mipa rilru tluang tlam tak a ni. Ni lo se tun dinhmun hi kan thleng lo vang. Ka baihvai em vanga a ina hmel hriat loh min awm tir ve ringawt te kha. Midang chu ni se min khawngaih viau a nih pawhin khatiang ang tak kha chuan an ti ve hauh lo vang mawle. Lawmi hnena kan chanchin ka hrilh chuan mak a ti bawk si, a nuih za bawk si chu a tawng hlei thei lo va. A lehkha zir thulh thakin a nui ti ila ka sawi sual tawp lo vang. Min lawmpui hnu rei lo te ah U Liansanga chet maksak zia bawk a sawi leh thin a. A hnu lawka ka hrilh loh vang erawh chuan a thinrim leh a. Lawmi nen kan inbiak zawh chuan Julie chu ka chanchin tlangpui ka hrilh ve leh a. Ani erawh chuan mak a ti khawp a. Mizo tawng hrethiam viau mah se kan hnam kalphung erawh a hrethiam lutuk lo. Inruk kal hmang phei chu a hre lo hul hual ang. A ngaihdanah chuan ka ngaihzawng nen kan tlan dun ang tawp a ni mai. Anni hnam dan chu innei tura te an induh a, chhungten an remtih bawk chuan an innei mai a. Chhungten an remtih loh leh hmun hla takah an tlan leh mai a. Mizote inruk dan kal hmang hi chu a la man pha thiam ve meuh lo. Tlang chhumin a bawh pawt chuk chu ka thlir dauh dauh a, ka rilru erawhin thil dang daih a ngaihtuah thung. Chhungkaw din ve ka chak tluk zetin chhungkaw nu ni turin ka inring tawk lo va, ka than len chhoh danin a zir lo pakhat bawk nen kir leh thei ka nih tawh loh zia ka inhriat tluk zetin kir lehna tur pawh ka neih loh zia ka inhre bawk. Ka nutei te tana phurrit ni tura an kianga han awm ve reng lah thil dik ber a ni si lo. U Liansanga hi neih ka duh lo lam a ni lo. Mahse, pangngai taka nun hman theih tluka chak ka la nei lo fan mai. Khang kum kal ta zawng zawnga ka chak ber a ni bawk a. U Liansanga nen hian kan inkarah buaina thleng tawh lo se ka ti tak zet. Zozovi vanga kan buaina pawhin ka ti khawp khan min nghawng a ni a, a tak tak thleng ni phei se chu ka ngaihtuah ngam lo zawk. Bawihi chhuak lawk ang hmiang. Khawiah maw? Chhuah vah chu ka chak lo tak zet. Ina awm a mut mai mai tluka thlak leh ka nei rih lo tunah tak hi chuan. U Liansanga nen kan inkawl atanga kar khat a ni dawn der tawh a. Zingah tlai takah kan tho a, nileng deuh thawhin eng teh lua kan ti ngai lo. Ka mu nasa a, keimah pawh hi ka bui deuhin ka inhre hial mai. U Liansanga chhungte lamin Inpui lama phei hrih turin min rawn chah reng tawh bawk a. Engtiangin nge ka chanchin an hriat ka hre lo a, min duh lohna thu an la rawn sawi loh danah ka chanchin dik tak an la hre lo ni turah ka ngai. Nge U Liansanga hian hrehawm ka tih hlauvin a sawi lang duh lo zawk ni? Naktuk hian lunglei lam phei ka rilruk a, engei ngaihdan? A tih chuan han hnial vak na chi ah ka ngai lo. Kan inruk tuk atang khan a pa in haw phei turin a rawn chah lawm lawm tawh zawk a, min ngaihsan em vangin a hnial ve chang chang tawh zawk. A pawi hleinem ka lo ti ta khauh a. Mamawh in lam zuai ila haw hunah kan insiam dawn nia a tih chuan ka bu ve zauh a. Keimah ang lo takin kar khat chhung lek mah ni se ka nui tam a. Ka hlim loh hlauhin thiam lo zetin fiamthu te a thawh ve chen bawk nen hlim lo a har zawk mah. In entir nghal bawk ila tha ang. Vitamins eng emaw ei la ka duh a tih tel chuan tul lo hi kan ti khawp a. Hnialin awmzia nei dawn chuang lo bawk a, a tla chawpin in entir loh dan kawng ka dap mai aniang chu. Keimah rau rauah ka that vang lai ber a ni ngei ang. Han insawiselna ka neih em em pawh ka hre lo bawk a. Bazar ah chuan kan chhuak ta a, t-shirt pahnih a lei hnuah a mamawh nia a inhriat a lei kim der. Ka duh lo chung kawrfual pathum ngawt min la lei sak tel zui. A tum tawh chu han hnial chiam mah ila awmzia a nei lo nasa ngang mai. Ka han ha chin a, inhmeh min tih apiang lei a tum nghal zel a. A mit fukna ho zawng zawng a lei vek dawn ila chuan a bank account a phai dawk hrim hrim ang. Bawihi, sumdawna bul tan ka rilruk deuh a, a tih chuan i hna kalsanin maw ka lo ti thuai. Ka hre lo le. Pasal atan eng hnathawk nge i duh tih a innghat ang chu a tih chuan tukverh lam hawiin ka nui sak a. Sorkar hnathawh chu duh duh a dal a rem lo a, hun nei a har bawk. Nang nen chhungkaw din ka duh a, ka theih ang tawk a tam i kianga hun hman ka duh bawk. Ka hnatchelh lai nen hi chuan a rem lo bawk nen bana sumdawna lam buaipui ka duh a, a ti dap dap a, a dik ka ti viau. Mi hnuaia kan thawh hi chuan keimahni tan ngei pawh hian hun nei a har. Tuna a hnathawh lai lekah phei hi chuan duh duh a koh phar theih a ni miau a, bang duh pawh ni se ka dem hauh lo. Ban nghal mai chu ka tum hran lo, case chin fel loh ka la neih hi ka ching fel phawt ang a, Remi tih chuan banna lehkha ka theh lut ang a ti leh a, min ngai pawimawh ve lutuk te chu ka lawm tak zet. Lo phal lo ta ila, Police pasal duh tlat ta ila. Fiam ve ka chak vang chuan ka ti sap a. Engvangin maw? I duh zawk em ni? Ka fiam thu tih a hre miah lo. Um, in uniform hi i inhmeh bik. A ti lang pah zual che. Ka tih chuan min rawn melh chungin a kiai ta suk a. Chuti awm hunah pawh ha reng ila that dawn chu a tih chuan ka ner nghal nang nang min nuih zui hawk hawk. Ka fiam tih a hre chiang lutuk a, a hre lo der mai mai zawk a ni. In entir lawk ang hmiang, hming ka ziak sa tawh a rei lo ang. Dawr pakhat kawtah hian a ding dut a. Ka dam tha lutuk a ngai lo, ka la ti chang chang. Bawihi, i hriselna hi ka dah pawimawh hmasa ber, ka duh aiin i cher tlat. Lungleiah chuan thil tih zawng zawng a har dawn a, a awlsam lai hian buaipui law law ang, a ti leh deuh tlat tawh. Ka dam tha viau asin le. Mut ka duhin keimah tawka thau ka intih ve nak alaiin. Inentir tur pahnih vel chiah kan hmaah an lo awm tawh a, engkim a lo ruahman lawk fel sa diam tawh a ni ngei ang. Dietitian min panpui ka rin laiin medicine ah zawk kan kal a, ka hriselna chu a lo ngai pawimawh tak zet a nih ber hi maw. Liansang! Machhan! Doctor nen an lo inhre sa thlap. Hei hi em ni kan Liansangpuia lo duh ve tu chu? Doctor nu chuan a lo ti hlut. Dingin min chibai zui nghal vat bawk. Bawihi, Doctor Machhani, higher a kan senior a nih hi, tiin min inhmelhriat tir zui thuai. Kan nau a lo duh ve tu chu ka beisei aiin i hmeltha daih mai. A phu lo hial zawk che ka ti, a tih chuan ka phu lo zawk alawm. Ani ai tha hi chhun vang ang, ka lo ti let ve fak. U Liansanga'n lawm hmel zetin min lo nuih vur vur. Ka duh aiin a cher a, chaw ei tuina lam vitamins te kha chawh la ka duh. A taksa tana tha tur hrim hrim chawh la a pawi lo ang. Doctor chhut thlak leh rual chuan U Liansanga chuan a lo ti dut a. I mak thin. Bakah, cher chi leh thau chi te hi awm ve a nia. Chutia thauna han inchawh tawp pawh chu a dik ber lo. A hmasa berah chuan kan rilru a hahdam hi mihringin kan ngeih ber a, damdawi hi chu a ve lek chauh a ni. Chuan, Daphne maw? Ka hming lehkha a inziak chu enin a ti a. Mut that theih loh ti vel i nei em? Tiin min zawt zui nghal. Nei lo e, tunlai phei chu ka mu duh lutuk, ka lo ti var a. I rai em? A ti nawlh. Rai lo e, ka chhang rang mah mah em aw. Ka rai lo ang, keimah ah danglamna engmah awm lo hrim hrim bawk nen. Umm, in pahnih inkar mah ni se, invenna te in hmang em? Ka chil ka lem khawlh. Ka hmai sa hat hat chu a hrehawm ngang mai. Tiang hian doctor te hi an frank ngai em ni? Damdawi chawh dawn che chuan hriat a ngai a, a ti leh a. Ka chhang zak deuh si chu U Liansanga chu ka nghawk deuh zeuh a. Machhan, pehhel deuhin zawt ta che i ti zak a nih hi. Invenna kan hmang lo. Zak map lo chuan a rawn chhang mai thung. Lo va chhuah daih mai te nia ka duh ni. A nih chuan in test hrim hrim la tha. Liansang in hnuaiah test kit zuk lei rawh. A la tir chhuak zui. U Liansanga lah phur em em in a la chhuak vut zui a. Daphne, Liansanga hi kei aia nau zawk a nih vang hian ka nau en chawt a, a lan ang ngawt hi a ni lo a nia. A nu hian a boral san hma vangin puitling tak angin lang mah se a naupang chhe ru riau a, a hmeichhia zawk mah ni la i dawh hram hram a ngai dawn nia. A nu a boral tawh a maw? A chhungte chanchin hi min la hrilh ngai vak lo reng reng a. Aw boral tawh e, a la hrilh lo mai mai che aniang. A ute nen hian nu hmun an ni lo va, Liansanga nu hian a ute nu dik tak hi a luah lan a, mahse a tluang bik lo. Cancer natna neihin a boral a, tichuan a nu hrawn ti mai teh ang. A ute nu leh a pa hi an innei tha leh. A ute nen hian inpawh ang takin lang mahse an ngaithei vak lo. Numuani hi a fel em mai pawh a, Liansanga hi a en hrang ngai lo a. A unaute erawh hi chuan vawiin thleng hian an la ngaithei vak lovin ka hria. Puitling na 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 chu a langin an ngaihtheih lohna ti lang lo mah se, an rilru chuan an nau ang tak takin an en ka la ring lo. A tet lai deuh phei kha chuan a lainat awm thei asin aw. Mipa naupang u te ngaia zui ve chak deuh thin khan a u te berin an kawm duh ngai si lo va, school ah pawh an unaupa ni tih kan hre har alawm. Chhungkaw nuam tak atanga rawn chhuak a nih ka rin laiin harsatna a lo pal tlang ve tho a nih hmel a. Mahse, rilru puitling tak a pu thei bik chauh a, kan va inchak hleih tak. Kawng tam takah inanna lai kan lo nei chiang a ni. Ka rawn lei dik em? A rawn tih luh leh chuan test kit chu a rawn keng kang va va a. A enga pawh ni se pawi lo, Daphne pawnah khan chun in a awm va zung lawk la, Doctor chuan a ti a. Ka bula mite pahnih phur hmel lutuk chu ka rilrun ti buai. U Liansanga ngat phei chu lo rai leh ta lo si ila, ka lu ka thing nghut. Bawihi. Aw ka va test ang tiin a thil ken pawh thlak mai ka tum chu a vuan bet tung. Ka lo kalpui ang che tiin ka darah min vuan nghal zat. Rai pawh ka la rai em lo a. Bathroom a ka lut tur chu ka ding dat a, thaw chhuak halin ka inher vut. Wallace, rai turin min duh em? Ka ti deuh thlawt a. A beisei ang a lo ni leh si lo ang tih ka hlau a ni. Chu tluk ka duh ka nei lo ang. Mahse, Bawihi, i rai lo a nih pawn a pawina a awm lo. Kan la infit tha a, kan la siam thei lutuk. Khi sanga tih chuan a awmah ka chum tawlh. Lo rai lo ta ila, naute i duh ang tih rin ngaihna pawh ka hre miah lo, ka ti leh a. Naupang chu ka lawm hran lo. Mahse, nangmah atanga rawn piang tur a nih dawn phawt chuan leh ka tel ve na nih phawt chuan duh loh chhan tur pawh ka nei lo. Bawihi, pa ni turin ka la insuang tawh chin ngai lo a, ka thisen zawm ngei han pawm erawh tun mai khan a hlimawm dan tur ka ngaihtuah. Hlauthawng suh. I lo rai lo a nih pawn hun a la tam alawm. Bathroom ah chuan min nawr lut zui a, test kit chu ka hawng a, enge beisei tur ber hre lo chuan ka test ve pawp. Ka nghak deuh vang vang a, ka thin lah a phu dup dup bawk. Rinsen pahnih lo lang chu ka melh ngawt ngawt a, engtihna nge tih hrilh chawp ka ngai lo kher mai. Ka din ngaiin ka ding reng ringawt. Ka nui lo a, ka lungngai hek lo. Engtia dawnsawn tur nge ka hre lo a ni ber. Bawihi, i la zo lo em ni? tiin bathroom kawngkhar a rawn kik ri khauh khauh a, ka ngawi reng thung. Bawihi! a rawn tih leh rual chuan ka lo chhuak ka ti vak a. Ka test kit chu hum bet tlatin kawngkhar kalhna ka hawng nghal zat a. Kalh lo tur khan min ti mah se ka kalh lui tlat tho kha a nia. Enge Rizal? A lo ti nghal thuai a. Ka test kit hum beh tlat chu ka pe deuh tawp. I rai a maw? Ti supin min melh ngawt ngawt a. Film vel chu ni se a hmel lan dan atang chuan ti ta rawh i duh zat zat sum ka pe ang che a tih thut duh hmel. A hmel rawn inthlak hlawkin Pa ka ni ve tak tak dawn maw? Phur hmel zetin a rawn ti tham ṭuak a. Rin ngaihna ka hre bik lo. A dik lo maithei a ni. Keimahah danglamna a awm miah si lo. A dik loh palh chu ka la ring fan mai. Liansang, eng nge result chu ni a? Doctor chuan kan rei a ti deuh aniang, a rawn chhuak ve hlawl. Machhan, Bawihi a rai! A lo ti hul hak a, a nui pah bawk. Rawn lut phawt teh u. Min hui zeuhin amah pawh a lut zui nghal mai bawk. A dik lo palh thei em? Ah, ka tih awmzia chu keimah ah danglamna engmah awm si lo va. Doctor hmaah chuan ka la ti fan. Dik lo chu awm ve thei tho a, ultrasound te ti phawt ula a chiang ang. Mahse, Daphne i rai ka ring. Ka experience atang Test kit hi chu a sual ka ring lo. Hmeichhe tam tak chuan naupai vanga huat neih tih vel hi an nei kher lo va. Ultrasound chu in ti phawt dawn nia. Result a zirin gynecologist emaw in pan leh ang a. Liansanga'n Joseph-a bula hruai lo va, ka bula a rawn hruai danah che i lo rai tak tak a nih chuan min ring dawn bik lo tih ka chiang. Nui hak hak chung chuan a ti zui luam a, U Liansanga erawh a la ngawi reng thung. A la hamhaih thawkhat viau a ni ngei ang. Haven, Episode 13 na, Ziaktu Natasha Hrahsel. Bawihi, Lunglei lama phei chu ngaihtuah leh zawk ila tha ang. Ultrasound result atangin ka rai ngei a ni tih kan chian tawh a. Wireless-a a tal buai vek ka ti lo thei lo. Ka pum chhunga em pawh a taksa in siam puitlin hma hauhin a room chei dan tur zuk ruahman nghal tum a mawle. Ka hrisel tha, doctor pawhin a tih kha. Bakah motor chuan vel pawh min khap miah loh kha ka ti nang nang a. Puitling lovin ngaihtuah tawi viau mah ila, inpui a luh phawt a tha tih ka pi in min hrilh chiang tawh a. Heta kan pahnih chauh a awm pawh a tha ber lo. A chhungten engtiang pawhin min lo dawngsawng dawn mah se, inpui va phei phawt chu a fin thlakin a mawi ber bawk. Ka pi te tan pawh min rawn lam dawn hunah a ngaihthat thlak deuh ang. Hetah hian ka thisen zawm ngei a awm ve mek chu a ni sia. Ka pum chul heuh heuh chuan a ti deuh sek a. Mak deuh chu ka rai tih ka inhriat ve leh rim thenkhat ngaihtheih loh ka nei a, a hma zawnga ka ngaihtheih loh ngai loh te kha ka rai tih ka inhriat ve leh ka ngaithei lo thar nia mawle. Ka inngaihbel a nih ka ring mah zawk, mahse ka ti lui thei miah lo thung. I mipa nge hmeichhia ni se i duh? Ka ti sap a, duh deuh zawk a lo neih takin a beisei loh zawk ka hrinsak ang tih mawlh a nia ka hlauh ni. Mipa emaw hmeichhia nih dawn phawt chuan duh loh ka nei lo, a tih chuan a ngaihna hre lo zetin ka melh ngar ngar a. Ka mal chungah min tihna thlau deuh siin a mu a, a hah tawh ngawt ang, min delh leh tak tak ngam si lo. Mipa emaw hmeichhia emaw chu a ni dawn reng alawm, a thusawi man lo zet chuan ka ti leh a. Tunlai khawvelah te chuan engmah hriat lawk tawh loh. Mipa kawr fual ha i hrin vaih chuan khaw eng ka hmu ngam lo vang a ti dut mai. Ner nang nangin ka melh a hrep ringawt. Ka thisen zawmpui ka fa ngei a nihna ah ka hmangaih lo thei dawn lo va. Mahse, mipa kawr fual ha fanu lukawlh neih chu ka hlau ve reng a ti leh a, ka nui chhuak hak hak ringawt. Tuai leh patil fa neih chu a hlau ve hle mai. Keipawh fapa te Christmas dawhthlak a Makeup thlak sak ngai tur neih chu ka hlauh zawng tak a ni. Ka rai tih ka inhriat atang ka rilru leh ngaihtuahna thlengin a danglam hlawk ka ti lo thei lo. Ka fa chu a insiam puitlin hma hauhin ka hmangaih nghal em em a, ka dawn ve ngai loh nu hmangaihna thlengin pek vek theih ka duh. A school kal theih hun tur thleng ka dawn a, hlim taka Waylesa nen kan fa chu a school kal tur hruaia lam te ka duh a, khawvela hmangaihna awm zawng zawng dawng vek se ka duh bawk. Ka thih luih tlat vangin vawiin hian lunglei lam kan pan phei dawn a, ka rai thu U Liansangana chhungte a la hrilh lo va, kei erawhin ka pi te ka hrilh tawh thung, a hnuk a rawn ulh hial nghe nghe. A tunu neih chhun nupui mai ni lo, nu hial ka ni dawn ta mai chu awih harsa a ti viau bawk. Naute lo pian hun mawlh a nghak hlel a, Pathian hnenah ka tuchhuan ka hmuh theih nan thlakua tal ka nunna min pawh sei sak turin ka tawngtai thin a ti hial. Tu nunah mah ka pawimawh ve lo nia ka hriatna a reh tial tial a, hmangaihtu ka nei ve ngai dawn lo nia ka inhriatna a reh hmak bawk. Ka pi, U Liansanga, Lawmi, ka nutei te nupa thlengin an nunah hmun pawimawh tak ka chang ve a ni tih ka inhriatna chuan Ngaih tha takin min awm tir veng veng thei. Khaw enlaiin kan thleng phei hman lo ang kan chhuah hma loh chuan a tih miau avangin zing dar sarih ah kan chhuak a, Aizawl kan chhuahsan hmain a motor a check hmasak tir leh thlap bawk. Bawihi, i ril ṭam tawh em? Tunah dar kua a ri dawn tawh a, a ṭam ve tawh reng mai. Hotel kan thleng ṭep em? Kawngkamah hian inhnawh puar mai ila. Min hnial tawh bik lo. Dawr lian vak lo. Kawngkam ei tur zuar te zawnah motor a ti ding a. Chawpa ngai ngei min ei tir duh mah se hotel kan la thleng lawk si lo. Sawhchiar ka lo ei ang aw. Dawr nghaktu bulah chuan ka ti a. U Liansanga erawhin thingpui leh chhang chiah a lam thung. A hawi kual hrek hrek a. Kan chawlhna hmun chu tenchhiat lam ni lovin ka thil ei nan a duh vak lo tih ka hre reng. Rai lo ila chu a palzam mai thei tho in ka ring. Ka pi, theihai zai lep kha engzat man nge? Cheng 20 man a nih hi a rawn tih chuan ka chil a put hial mai. Bawihi, lei tuma thawh mai ka tum chu a lo ti nghut a. Enge? Ka ei chak alawm, ka ti nang nang. Ka pi, a pum lei tur a awm em? A ti deuh nghut a. Awm e, mahse a thar hun lai a ni lo a, a to deuh, dawr nghaktu chuan a lo ti a. A zei lep kher, kei lah pek chuan ka ei chak deuh tlat pek. An zei lep sa chu hrisel lovang. In ei puar la a pumin kan lei dawn nia. Ka ei peih lo bawk ti hmakin kan thil chah lo thleng chu ka ei a. Ka rilṭam ang aiin ka la ei tui lo zui. A chanve vel ka ei tling awrh chauh. Ka puar ti hmakin ka tho a, motor lam ka pansan nal nal. Theihai ni ngei tur a rawn khai bawr luk a. Motor lam a rawn pan phei. Ka thinrim tawlh tawlh. A zei lep sa pek khat kha lei la ka duh tawk mai dawn si a, ka ei chakna a bo vek tawh. Kha le, ka rawn silfai sa thlap bawk, nui chung hian a rawn ti a, ka lo tum hmuk. I ei duh tawh lo em ni? A tih te chuan ben hrep a nia ka chak ni. Bawihi, ka la ngawi tlat. Ka ei chak ei a phal loh manah ka be hlek lo ang. Eitur tlem ka rawn lei tel a, thil ei mang si lo, a hnungah sawn ka dah. I rilṭam hmun a i ei dawn nia, a tih pawh chuan tukverh lam ka hawi hmak. A thaw ri deuh hawk a, I ti tau ve em ni? Min chhaih aw zet chuan a ti fan ruih. Fine, ti hakin a ding thut a, motor chu a tan nghal. Ka la tawng chhuah loh cheu avang chuan min rawn melh leh zawk zawk thin. Kan tlan liam tawhna ah tlan let leh in a chhan zawh chak viau mah ila ka lo ti tau ve laklawh tawh si a, kan then hunah a hriat mai ang chu maw? Aizawla min let pui leh te hi a tum leh ringawt em maw ni? Nichin lawka kan chawlhna dawr te zawnah chuan a ding dut a, chhuk vutin dawr chhungah chuan a zuk lut zui zat. A rawn let leh chuan ka lo melh deuh haw. Khale pi ber! Ti deuh kherin theihai zai leh pek khat chu ka hmaah a rawn khai kang vu nih chu. Hemi lei tur ringawt hian maw kan let leh? God, min be duh ve ta hram e, a lo ti thum dut. Ka la kai thinrim chuan minute nga lek pawh awm thiam harsa ka ti. I hlimna nih dawn phawt chuan kilometre 50 pawh let ngai dawn mah se ke pawn ka let vang vang mai ang. Min melh run chung chuan a ti sup a, inthiam lohna hlirin ka khat nghal. Mahse, tui ti zetin theihai chu ka ei ta hluam hluam tho. An pek sa ei ka phal loh chhan i hria em? A ti sup a. A hrisel lo i rin vang emi? Ka tih chuan a bu nghut. Mizoramah a thar hun lai a la ni lo va. Phai lam atanga rawn kal a nih tawh chuan phaiah an zai lep sa hi a thar sar anga a lan nan food colour an pawlh tel thin. Zawrh chawp tura siam an nih vangin an vel khawl thin bawk a, an pek nasa har a hrisel loh tawh sa piah lamah a chhiat mai loh nan pek phui a ni ngai lo va, nisa leh boruak khuhin a bawh tawh hnu a ni bawk nen a hrisel lo lehzual a ti deuh duah a, chutiang ka lo ngaihtuah thleng pha ngai reng reng lo. I van thiam thei tak. Ka ti deuh hluai. Ka rilru ka pekna lamah chuan ka thiam thei alawm tiin a nui ve suk suk mai. Chhun thil eiin kan ding leh zawk tih loh chu zunram thiara din bak kan nei mang lo. Chawhnu lam chu men pawh ka men pui hlei thei lo, ka lo mu thla leh zel. Ka hnungzang leh kawng vel a kham thum a, ka ngum phei chu a thip thei hial nia mawle. Apu, a pate ten lo thleng. In lian zet kawt kan tlan luh rual chuan mipa naupangte pakhat hi a lo au lauh lauh a. Bawihi, hei hi kan in a nih hi. Ka lam hawi chuan a rawn ti sup. Chuan, saw saw ka u fapa. Mipa naupangte chu melh zeuhin a ti leh sup bawk a. LS, in rawn thleng tluang em? Kawng lakah harsatna in tawk em lo maw? Nu pakhat hian kan lam rawn pan hnaih pahin a ti deuh lang lang. Kan rawn tluang e, kawng erawh a tha thawkhat viau tawh. Mahse la khu deuh. Bawihi, hei hi ka nu nih hi, tiin min inhmelhriat tir zui nghal zat a. Kan monu tur chu i va hmeltha ve. Nui sang hian min lo chhawn a, a nel awm hmel tak zet. I bungrua chu awmpuia ten rawn la lut rawh se, lut phawt ang u. Numuani chuan a ti zui bawrh bawrh. Inchhung kan luh rual chuan ka beisei loh zetin pa pakhat hi wheelchair ah lo thu in min lo melh reng a, hei hi U Liansanga pa tihna maw? A kal thei lo tih ka hre lo reng reng. I lo chhia maw ka pa? U Liansanga'n a tih chuan ka phu deuh uih leh nghal, zia lo tak a ni. Tha e, in rawn thleng tluang aniang, beisei aiin in rawn thleng hma daih mai a tih chuan keipawh ka beisei ai hmain kan tlan dan ngaihtuahin kan thleng hma. Tunah khua a thim tan uk uk chauh. Depni maw i nih? a rawn tih thut chuan ka phu deuh zuk a. A, ka ti phu che em ni? A va zia lo ve. I la ṭi deuh a nih hmel, nui zui huah huah chuan a ti a, U Liansanga pawh a kiai ve suk mai. Hauh hrep huam, Indiriamna tawngkam ngaihthlak inring rana ka awm laiin ka beisei lawk ang reng rengin min lo dawng sawng lo. Pa ber chu a tawng duh viau a, Numuani lah a felin min be siam siam reng bawk a, ka chanchin dik tak hi an la hre lo zawk nge mawni? I u Lawma te nupa dil ah an kal a, an rawn thleng tep ang. Han intifai ula chaw kan ei dawn nia. Dil sangha an lo man ru nual a, rawn hawn tur an hmu zo ang emaw? Numuani chuan a ti siam siam a. Bawihi, room lamah chho ila, ti supin a nu leh pa te chu a melh zeuh a, inchung lam panin min chhohpui nghal. An awmpui ten kan thawmhnaw an lo dah fel sa diam tawh a, a room chu Aizawl ami aiin te deuh zawk mah se kan hmuh phak ve chinah chuan a lian pawl tak a la ni pha tho mai. In van hausa ka ti chhuak thut. Nui hawk hawkin ka pa thawh ra nih hi a ti mai thung. A pa ta chu ama ta tho a lo mawle a. Bawihi, hrilh loh che ka la nei a, ka u te nen hian kan inkar a tha vak lo a, a bikin kan upa ber nen hian buaina leh harsatna i neih chu engmah zep lovin min hrih nghal zel turin ka duh che nia. Ka dar tawn tawn a vuanin a ti a, a thu tak hmel lutuk a, min ti hlau zo vek. Sorry, tihloh che ka tum lo nia. Mahse, kei min huat vanga nangin i lo tawrh tel ka rem ti lo. Pawisawi zawng an awm chuan min hrilh hre vat turin ka duh che. I hrethiam tiraw? A tih leh chuan ka bu deuh nghut. Good, inbual ang le, a ti sup a. Kan thawmhnaw bawm hawngin a wardrobe ah a khai lut zung zung a. A wardrobe a thawmhnaw eng vak mah a awm loh danah a haw khat viau a nih ngei ka ring. Eng ang chiah in nge maw a u te nen chuan an inhuat ni? Lo kal rawh le, ti supin bathroom ah min kai lut a, ka thawmhnaw te chu min han phelh sak ngei a, a va han over tak. Ka ti ve, Lo che suh, ti supin shower gel te chu min hnawih nghal vek. Shower atanga tui rawn inphuh seng seng chuan ka taksa a a phuan kai te chu a len fai zung zung a. Ka taksa sil ṭhem ṭhum te pawh a reh sawng sawng thei. Amah ka han melh chuan min lo melh leh reng tawh. Ka hmai tlang chu a rin riak riak a, ka hmui chu tuai kau deuhin min rawn fawp nghal vawng vawng. Ka chhang let ve nghal zat chungin a duhthawh lutuk a ka chhang let thei meuh lo. Min chawi kang nawlhin a kawngah ka bawp min kherh tir nghal zat a, thawmhnaw engmah inbel lo kan ni bawk nen ka kaw chhung a za nghal uai uai. Min fawhna atang chuan inla hrang hlekin a thaw zui hrawk a, a la kham lo tih hriat zetin min fawp leh a, min pen sawn puiin chhuatah min nghat a, tawela min tuam hlun hnuah lo va inthlak rawh ka rei lovang kiai suka tiin room kawngkhar a hawng nghal zat. Ka inhruk mawlh mawlh lai chuan mipa rum ri ka hre thut a, bathroom atanga lo chhuak a ni. Enge a tih chu hrilh chawp ka ngai lo kher mai. Doctor in ka nau pai a la sen em vangin fimkhur thu hla ah sex hmang tam lo turin min chah a. Kei leh naute himna tur a nih rualin Wayless-a erawh ka khawngaih tak zet. Daphne, i duhsawng a awm em? Vawksa tih loh chu helaiah chuan siam tur hi a vang em a, bawngsa lah talh ni te lo a mi chu a ṭhing rei tawh ṭhin si a, Numuani chuan a ti nang nang a, A tui lutuk ka ei thei vek ka ti sap. U Liansanga u leh a nupui chuan kan inhmuh tir a vawi khat min biak bak kha min la be nawn leh lo reng reng. Chaw kan ei kham a, hmuh zui tur awm lovin an fate nen room lamah an pil bo zui hmak bawk. Awmpui pathum lai an nei bawk a, han chetpui an ngai hran lo. Sitting room ah Numuani leh an nula te leh U Liansanga te nen chuan kan thu thap a, thil pawimawh tak sawi ho tur te pawh kan ang. Sangi, thei kha rawn chawi phei teh aw. Numuani chuan a ti deuh lang lang a. Daphne, rai lai chuan thei ei hnem a tha ania, i theih ang a tam kha ei la, nau neih dawn hnaiah coconut tui in bawk la, nau an fai duh en tia lawm, a ti a. Ka hrai thu an la hre lo emaw tia. Daphne, nau i keng elaw? U Liansanga pa erawh chuan a rawn ti hlut. Ah, aw, thla a tling ve tep tawh, ka ti sep a. Hmaichhan ngei a rawn hrilh che u ka duh a, ka nu lakah erawh ka zep thei ta ngang lo a nih kha, U Liansanga chuan a lo ti ve bawk. A va lawmawm dawn ve aw, nupui tura hmuh zawh loh kan hlauh laiin a fa hial i lo pai a, lawm tham a nih chu mawle, a ti deuh var a. A der miah lovin ka nui ve ta hak hak. Kan awm zel dan tur min sawipui a, U Liansanga chuan Aizawl a let leh phawt a, inneihna pawh Aizawl lama hman a duh a. Inpui a lawi luh kher pawh a ti lo. Tin, Aizawl lama in dan nghal a duh thu tlang takin a pa chu a hrilh nghal hmiah bawk. A rang lama innei a duh tih te thlengin mawle. A pa chu a ngawi churh churh ringawt a. A fapa chu a hnial deuh ka rin laiin a hnial miah lo a. A pawmpui thu erawh a chak chhuak lo thung. Eng ang chiahin nge maw an chhungkua hi an buai ni? A pa lah hian a fapa te pahnih inkar buaina a hriatpui vek niin a lang bawk si. Han mu chawl tawh rawh u, Daphne pawh a chau viau ang. Numuani chuan a rawn ti hlauh a, ka ham ru reng kha a lo hmu nge ni? Bawihi, ka pa hi ka han mut tir lawk ang a, ka rawn chho ve thuai ang. U Liansanga'n a tih chuan, Umm, ka lo ti sap a. Ka mang tha hlawm hnuah inchung lam ka pan zui. Room pakhat ka kal pel mai tur chu tawng thawm ka hriat vangin ka ding deuh chat a. U Liansanga u te room kha a ni. Nupui a nei ve ta mai dawn si. Ka pa khuan a sum neih zat ve tal hi chu a hmingin a dah sak hrim hrim ang mawle. U Puii, U Lawmna Kima nupui chuan a ti sap a. Liansangpuia chan tur pakhat mah awm lo. Hmeifa mai mai a nih khu. Nupui nei sawmsarih mah se he ina a chen ve ka rem ti lo. Mipa aw chuan a ti kha fak a, ka chil ka lem dawk mai. Sum vangin maw an lo buai? U Liansanga hian a pa sum hi tlem te pawh a awt dawn lo tih ka hre chiang lutuk. I pa mai ni lo, i nu thleng hian a hrin pawh ni lo a duhsak lutuk hi a mak ka ti zawk. U Puii chuan a ti leh zel nia mawle. A khawngaih vang mai mai nih hi. Lungngai suh, Liansangpuia hian ka pa ro hi a khawm lul lo vang. Eng pawh ti ngai se ka ti mai ang. Ani vanga kan tawrhna kha ka la theihnghilh hleinem. Ka ngaithla zui ngam tawh lo, room lam ka pan nghal hlawk hlawk. Sumin mihring mit a tih del theih zia ka hria a, ro inchuh vanga unau pianpui ngei inthat hial pawh ka hre ve tawh. U Liansanga chungah hian thil tha lo a thlen ve mai ka hlau takzet. A u te nupa lah hian an haw deuh bur mai si a, sumin an mit a ti del a nih chuan a nau mah ni se an chhuah bik hauh lo vang. Bawihi, aw, eng ei lo ngaihtuah vung vung a, i chau lo em ni, mu ila. A u tena an ngaih theih loh zia hi a hre ve reng awm sia, engtin nge hahdam taka a la awm theih zawk le? Ih. Aizawlah let leh daih ila ka ti zawi sap. I tha em? Enge thleng? A ti nghal vut. Ka lu ka thing nak a. Helai hi nuam ka ti lo, ka ti sep. Kan let har lovang. Ka pa pawhin Aizawl lama inneih min hnial loh kha, a ti dam thlup. A u te nupa titi kha hrilh chi a ni em ka hre lo. A u a ni miau si a. Hrilh ta ila. a rilru a na ve viauin ka ring. Dik lo a awm em? Min thlek vung vung chung chuan a ti a, min ngaihtuah hmel tak zet bawk. I nat ka hlau, ti sepin ka kuah nghal thlawp a. Min kalsan ta se, a tel lo hian ka awm thei kher ang em ka hre lo. Kum tam tak a tel lovin lo awm tawh mah ila, kan intawn hnuah erawh engkim a danglam vek tawh thung. Lungngai suh, i kianga ka awm reng theih nan hma ka la mek alawm, Bawihi. Ka chhipah a hmui nawr vang vangin, Mu hahdam tawh rawh le, a ti sup a. Ka thawmhnaw hak chu min thlakpui hnuah khumah kan mu than. Mutnaah hian thawmhnaw min phuar lam hak hi rem a ti miah lo va, thil eng eng emaw hi a hre ve reuh zul a. Mutna hak tur pawh min leisak deuh thlap. Kawrfual nem zet deh nuam tak mai min leisak pakhat chu ka ha a, ka kawng kham ut ut chu min chulsak heuh heuh bawk. Infit loh sa piah lamah motor ka chuang ni leng bawk sia, ka taksa in a zo lo deuh a ni. Rai kher lo pawh ni ila ka zawh ka ring chuang lo. Motor khalh eizawn nana hmang ho hian an kawng ruh vel an sawi zel hi a awm ka ti ngawih ngawih. Anni phei chu kum tluanin an khalh a nia, an hriselna hian a tlin zawk hlawm ngawt mai. Tuiin ka hmai a rawn far rual chuan ka meng chhuak thut. Ka hmai zawnah U Liansanga chuan min lo melh reng a, tui huh ka tih pawh kha a sam huhin min lo far vang vek a ni. Dar engzat nge? ka ti sap a. Dar riat leh chanvel a ri lo deuh a tih chuan thawh kan phut ka tum a, min nem mu leh rang ngei mai. Awmsawn rawh a tlai tawh em chu, tinge min kaihthawh lo a? ka ti deuh hlak. A nu leh pa te laka ka zah dan tur pawh min ngaihtuah pui miah lo a nia. Relax wifey, ka awm hi. I duh chen chen i mu thei. Chutiang ringawt a ni thei lo. Tinge a upa zawk hi i ngaihtuah tawi theih em em? Ka ti tak tak. Kei ai fe in a upa a. Mihring tan leh nghal mi ina thawh tlai hrehawm zia a hrethiam lo reng reng. Tuman an sawi sel lo vang che. Tuk thuan an ei deuh vek tawh bawk ang. Inah tu vak man awm tawh lo a tih leh lek phei chuan Liansangpui! ka ti deuh that ringawt. Enge ni wifey? I nin awm ka ti deuh tan tan a, ka zak bawk si, hrehawm ka ti bawk si, ka fan ngei tak. Bawihi, ka chhungte tilawm turin helaiah hian ka hruai lo che. Ka ina i awm ang ang khan awm tawp rawh, inthlak danglam vak a ngai hran lo. Kei ka awm emaw, awm lo emaw, midang venthawn vak a ngai lo. A tih chuan ka thaw chhuak halh ringawt. A sawi ang hian engkim hi awlsam se ka ti. Tho hrim hrim ang, tia ka puan sin ka tlawh hlim rual chuan a kap zawn ka khak fuh palh. Ka ip nghal chawi chawi. Ka nupui muhil lai ka thlir reng vang a nih hi. Zak miah lo chuan a la ti ham ham zui. Ka lai lutuk melh pawh ka melh ngam lo chu min nuih suk a, ka bulah a rawn inthawlh ve nghal zat. Lo mu tawh suh, tho ang, ka ti deuh that nangin ka kawrfual hak a inhlim chho vek nge ka mal a rawn zu chhoh rual chuan ka ngawi hmak. Tiang a nih dawn chuan pai belh tawh lo mah la a pawi miah lo ang, a tih chuan ka melh rum hrep ringawt. Ka chungah rawn bawk nghal zatin Min delh nat hlau zetin a innem kang nghal run bawk. Ka khawngaih ve tho si chuan han dan tumna pawh ka nei lo a, keimah aiin min ngaihtuah zawk a, min tih nat a hlau daih zawk bawk. Ih, Mula, englo ka ti nuah nuah a, Engmaw Bawihi? a tih chuan ka thaw hap a, Mu tha teh ka ti leh hlak. Kiai sukin a mu thla zui nghal dawt a, tho kangin a kekawr kawng chu ka vuan dat a, mit ti zim sunin min lo melh a, Mai mi ching rawh, ka lai lutuk chuan ka ti ta ringawt. Ka chet dan vanga phur zet chung si chuan ka sawi ang ang chuan a awm ve tho. A kekawr phelh thlak ka tum rual chuan a lo che kang zeuh a, awlsam te in ka phelh sak theih phah. A ke kar a mi vawn sak chunga ka kun hniam mek tih min hmuh rual chuan, Bawihi, tih kher a ngai lo, a lo ti nghut a. A insangmar tawh dan erawh thulh sak leh chi a ni lo tih ka hre thung. Mai mi chhing leh rawh. Englo, ka la ti ngai lo a, mahse tih sak che ka duh a. A thaw hrawk a, a lu lukhamah nawr bet nawkin, I duh tawkin chi rawh le ka nupui, nui suk pah chuan a ti a. Ka zam viau rualin ka phur ru viau tho. Engkim hi ka tan chuan a vawi khatna vek a ni a, a mamawh ang ka pe thei lo mai ang tih ka hlau viau bawk. Mipa hrisel tak a ni a, kan intawn hma pawhin sex a lo hmang fo tawh ang. Mahse, ka nat phah lo va, keimahah a rinawmzia ka chiang ve tawh em bawk a ni. Ka lawm e ti supin ka chalah chuan a fawp vang vang a, min kuah leh hlun bawk. Engtiang chiah a hlu nge tih i hrethiam pha hauh lo vang, a tih leh chuan ka thaw chhuak siai siai a, thu tam sawi ngai lo mah se ka indah hniam hi a phal ngai lo reng reng. Ka ril a cham, ka ti chhuak sap a, Shit, sorry, ka lo theihnghilh a ni, intifai ila kan chhuk dawn nia. Ti hlutin bathroom lamah zo zetin min pawm lut nghal. Inhnuai kan chhuk rualin an awmpuite chu eitur buatsaih turin a ti nghal a. Chawhmeh an tihlum chhungin bawkhnute no khat ngawt min intir a, ka puar ul thei. Chawhmeh inchhawp ho chu ka en dan dan a, Ka duh zawng vek a nih piah lamah thlai hrisel tak tak vek a ni. Nizan khan i ei tlem zia ka hria alawm. Ka nu in Maite hi huan ami a lo lawh sak che a, a ti sup a. Bai thar lam leh Maite chhum, thlai rah chhum tih te a ni nawk hlawm. Ka ei tui viau ang. Hmarcha rawt ka awm lo erawh ka ui viau. Hmarcha hmuiah heng thlai rah ho hi han nawr ta ila a tui dawn nen aw. Chawhma chu kan tho tlai bawk nen engteh vak mah ka ti hman lo a ni ber. Chawhnu lamah U Liansanga u chiah te hi an rawn phei dawn a nih hmel a, zanriah ei nghal tur an niin ka hria. Lunglei han fan kualna hun kan neih hman a rinawm loh. Daphne, ka chuk tawh huanah kal lawk ang hmiang. Numuani chuan lukhum pahnih keng hian a rawn ti a, Ka nu! U Liansanga chuan a lo ti nghut thung. I mak! Rai lai chuan thlai rah leh thei rah han hmuh te hian rilru a hahdam duh. I pa bulah lo awm mai mai rawh. Ka nu chu a hnial ngam si lo. Huan ka kal a rem ti chiah bawk si lo hmel chu a khawngaihthlak asin. Ka lo let leh vat ang, ti sepin Ka nu Muani chu ka zui ta tho. In hnung lamah hian hmun zawl nuam zetah huan an lo nei reng a, kawmthlang awih kan tih ang kha ka hmuh theih chinah chuan a awm miah lo bawk. Engkim mai chu a inhung thain thlai pawh a inrem fel vek. Hmuhnawm thlir a thlir tawp chi a ni. Tomato te chu tam tham vak lo, bawr laih hian a rah a, a rah hmin tuar tawh bawk. Broccoli leh anṭam par chi thlengin a nei. Mahse, a ṭha over ve lo thung. Liansanga ute hi chuan min tuipui ve vak lo va, keimah ka intihhahna mai maiah an ngai a. Mahse, ina han tawm tawp ai chuan hetianga thlai han chin vel hi a nuam ka ti ve a, a hungna vel hi in pa siam vek a nih hi. Titi siam siam pah chuan thlai kara hnim lo ṭo chu a pawt pah zel a. Nuamsa taka daihlim hnuaia awm thei a nih laia hetiang te a ti peih chu a fak awmin a taimak zia a lang ka ti lo thei lo. Tunlai ti ve khang lang ila, kan hriat phak chin nu tam tak hian pangpar lam ringawt hi an buaipui a. Enkawl a hahdam zawk piah lamah tui pek leh lei tha han pek bak hi buaipui vak a ngai lo va, thlai vel erawh a kara hnim to pawh te Tui pek that bakah rannungin an tih chhiat mai loh nan enkawl that te a ngai leh zel nen mi taima hna hi a ni ringawt. Khu lai ami khu? tiin thlang lam ka kawk va chu chengke ka ni em? Thlai dangin a hliah deuh avang chuan ka hmu chiang thei mai lo. A nih khu i ei duh em ni? a tih chuan ka bu rang teh asin. A hmin tha pakhat ka hmuh pawn ka chil a put nghal. Hmarcha leh sahang te nen thak deuhin han deng ila a tui dawn lutuk tlat. A hmin pawh hi a thur si a, kihtir ka lo tum tawh zawk a. Zu lo la, ban phak lek lek ah a rah teuh ang a tih chuan ka pan thla nghal vut a. A hmin tha pangngai chu pahnih chiah a lo awm. Mahse a hel pawh a tui tho, a thur dan a inang reng. Pum nga ngawt ka lo a, U Liansanga'n min khap leh hmain ka ei vat a ngai ang. Chi leh hmarcha han keng thlai la aw, a hmunah nge hian ei ila a tui dawn asin mawle. Ka lo kenpui ang che a tih chuan a ngaih loh thu a chhangin ka kawr hak hma lam pawt fanin ka pawm khawm a, ka chet dan chu a naupang chhia ngawt ang. Numuani pawh chu a nui ve hak a. Ka hmuh tirh che kha chuan in kum a inthlau mah mah em aw tiin ka ngaihtuah a, mahse ka rin ai takin i lo puitlin bakah Liansanga ang. Mi rilru sak i zun a i uai tir thei a nih chuan khuanu samsuih in nih ngei ka ring nghet hmiah tawh, a ti siam siam a. A fate inngeih loh zia hi a hre ve ngem le tih ka lo ngaihtuah daih thung. Kan la inhre rei lo chung hian nu tha tak a nih piah lamah a fa hrin ni lo U Liansanga a ngaihtuah zia thlengin ka hmu a, lemchang mai a ni thei lo hrim hrim. Inchhungah lutin choka lamah ka lut tlang nghal a, ka theilawh chu silin chi thak siamin ka ei pah nghal. Mahni in a ni lo nen han den sak chak viau mah ila ti tawp pawh hian a tuina bo chuang lo. Thingpui min lo lum teh aw. Fridge atanga tui bottle lak chhuah pah hian hmeichhe pakhat ti ila kei aia upa fe tur tho hian a rawn ti. Ka sawi chu i hre nange? Ka chet lawk loh vang chuan a ti leh that. Tunge maw nih le? I va han mawl tak, i tawng thei lo em ni? Ka nu hian awmpui a lak dawn hian engtin nge maw zawn thin ni? A ti leh kha kha a. Awmpui emaw min ti maw? Awmpui ka ni lo, ka ti ve sak. A mit ko a san uk a, I ni lo a maw? Mak tih hmel zet chuan min melh. I inthuam danah inleng chu i nih hmel si loh, a tih leh chuan ka kut ka hum ruh ngawt ngawt. Teresa! Mamtei ten lo la thleng ve nange? Numuani choka ah a rawn lut ve chiah. Aw! Chengkek chu i lo ei der a ni maw? A tui bawk em? Kei min en chuan a ti leh var a. Nu, tunge ni a? Awmpui ka ni lo a ti bawk sia. Teresa, mai mai thin che hian Liansanga nupui tur a nih hi. Numuani chuan a lo ti hluk a. Aw, a awmzia chu hei hi U Liansanga u chiah hmeichhia tihna maw? Awmpui emaw ka lo ti mai sin. Mahse, a inthuam dan enin Ka hresual pawh a awm lo hran lo. Ner nak chuan a ti leh kher a. Teresa! Numuani chuan a ti that. Hawihhawm lo viau suh. I pa ka rawn nawr chhuak ang. Ti chung chuan Numuani chu a kalsawn zui a. A fanu khawsak dan chu a mil vak bik lo a ang. Chuan. Elesa nupui tur maw i nih a? Ka lo hriat danin hotel ah i thawk thin a ni awm a. A reng reng thu ah eng ei ei kha khatiang thingtlang thil lutuk a ner nang a, a chhuak zui chu ka thaw huai thei nia mawle. Helai hmun kan thlen atang hian huana kan awm chhung te tih loh kha chu ka thaw a la veng miah lo. Eng emaw hian min mawlh ṭun reng a, Aizawl lama let leh vat ka chak tawh takzet. Bawihi! Ka hawi chhuak nghal vut a, Eng ei ei a? ti supin min rawn pan hnai a, ka thil ei chu ka lo lek kang va. Huanah a lo rah a, ka ti pah sep bawk. A thur viau lo maw? tih pahin a kawr ka zai sa chu a hmawm ve ngawt a, a ner nasa lutuk ringawt. A va thur em em bawk ve mawle? ti zui hlukin melh pawh a melh peih tawh lo. Ka u ten lo thleng a, thutkhawmna pindanah phei ve lawk ila a tih chuan hnial chiam mai ka duh, a chi mang bawk si lo. Teresa chezia chu a mak tawp, nichin lawkah min hmuhsit hmel takin a tawng a, tunah lem min ngaihna ber awm ang zia zangin min be leh sek a, tunge maw chhun bik ni? Hai rual lovin U Liansanga hi chuan a pa a chhun a, an tawng tam lo dunin chezia ah pawh an inchhun pa fa tak zet. U Lawmna Kima te nupa erawh an nu Numuani an chhun ti dawn ila, nu fel tak a ni bawk si. Daphne pawi ti em lo ang chu tiraw? Engmaw? An thusawi ka lo ngaithla leh pek lo. Ka thiannu te unauin zanriah min rawn kilpui dawn a, helamah an awm lai tak a lo ni ve bawk si a, Teresa-i chuan a ti a, Pawi lo e, ka lo ti ve sap ringawt. Nang pawhin i hre sa mai thei, ka thiannu zawk chu i hre lo ang a, Ruby a nia, a nau i rawi hria ang, Zozovi, i thawhna hotel ah a lo thleng thin. Teresa! U Liansanga chuan a lo ti deuh nghut. Enge maw Depni pawn pawi a tih loh kha a ti hnur nang a. Ni lawm ni? Kei min rawn melhin a ti leh kher. A tul lo, chhungkaw inhmuhkhawm a midang rawn tel khan tangkaina a nei lo, U Liansanga chuan a ti deuh bur. Mahse, Teresa, i nau sawi chu dik. Chhungkaw inhmuhkhawm a ni a, thu pawimawh leh chhungkaw chungchang te pawh kan sawi duh thei. Pawn lam mi an rawn tel ve na chi ni hrih lo. U Liansanga pain a rawn tih ve takah chuan A ngawi ve ta hram. A hmeichhe awm chhun a nih vang pawh hi a ni maithei. Tu pawh hian an duat hmel em em vek a, U Liansanga pa pawhin ka awm ve vang chauh a hnial a ni maiin ka hria. Kan awm dan chu hahthlak tak a ni. Naupang che thawm te, Teresa tawng char char te chu ka lo rui. Ho te te ah min be sek a, ka chungchang min zawt nasa ngang bawk. Tul ka tih chin ka chhang a, a hriat ve kher ngaia ka hriat loh chinah ka ngawi mai thung. Ka chanchin a hriat tam pauh leh min diriamna tur a ngah ting a ni mai. Mipa ho an titi khawm a, Numuani a tel ve bawk. Hmeichhe ho in zanriah tur kan lo buaipui thung. Teresai leh Upuii chu mo leh fanu pawh an ang lo, thian tha lutuk an ang zawk. Ka awm ve tih pawh an theihnghilh hial a ang. Daphne, Upuii hi hre tawh em? Teresai chuan a rawn ti khauh a, a sawi awmzia ka man mai lo. Mizorama electronics dealer lian ber neitute fanu nih hi chuan hmel fe chuan a ti a. Aizawlah phei chuan hre lo an tam lo ang mawle, engtin nge hriat loh theih zawk? a ti leh a. Ka ngaihven loh vang a nih dawn chu ka ti awlsam et ringawt. A neitu pawh ni lo, an fanu a nia. A thawh rah pawh a nih ve loh chu a. Ka inkil tawih phah a ring a nih chuan a teuh lo. Tun aia nasa diriamna ka tawng tawh. An mi deuh sawhna hi chu a ve lek chauh a ni. I nu leh pa chu ngawl vei an ni tih ka lo hria a. Ka kut ka hum ruh ngawt ngawt tawh. Khawi atanga a lo hriat nge? Min lo chhui ru reng zawk te hi a ni thei mai ang em? A ni maw? Mak tih hmel zetin Upuii chuan a ti ve deuh hliai bawk. Daphne, rei a ni dawn lo, insum hram hram rawh tiin ka infuih mawlh mawlh a.